Zaninah Lalpa hnen atangin sawi tur engmah ka dawng lem lo a kei chuan. Chuvangin nangmahni lam atangin thupui te awm em? Thupui pai chen chen te kha in awm em? Awle. Awle. Hun chungchang i rawn zawt a nih ber chu tiraw? Awle. Ka tlang thianghlimah chuan an tina tawh lo ang tih lai kha lo chhiar hmasa phawt ila. Isai bung 11 chang khat atanga chang kua thlengin kan chhiar anga tichuan chuta tang chuan Lalpa min hruaingin an sawi chho dawn nia. Isai bung 11 inngeihna ram tiin kan Bible ah kha chuan a indah a ni. Isai bung 11 chang khat atanga chang kua Kum sang rorel a thil thleng tur a sawina a ni e. Zawlnei Isai lehkhabu bung 11 chang khat atanga chang kua le chhiar tan ang aw. Jesai bul atangin chawrno a lo chhuak anga a zung atang te a puak chhuak chu a rah ang. Lalpa thlarau, finna leh hriat theihna thlarau, remruatna leh chakna thlarau, hriatna leh Lalpa ṭihna thlarau chu a chungah a fu ang. A lawmna chu Lalpa ṭihnaah a ni ang. A mita a hmuh angin ro a rel lo vang a, a benga hriat angin a zilh hau hek lo vang. Retheite chu fel takin ro a rel sak zawk ang a, Leia mi thuhnuai rawlh te tan chuan thlei bik nei lovin a zilh hausak bawk ang. A ka talh a ka talh tumin lei hi a vuang a, a hmui a thawin mi suaksual te chu a that ang. Felna hi a tai hren a ni ang a, rinawmna hi a kawng hren a ni ang. Chinghnia leh beram no nen an awm dun tawh ang a, Kel te, kei te chu kel no nen an bawk dun tawh ang. Bawng no leh sakei bak nei vang lai leh ran chawm thau te chu an awm ho tawh ang a, naupang tein a hruai duah duah ang. Sebawng leh savawm an tlang a, an no te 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 chu an bawk za dial dial tawh ang. Tin, sakei bak nei chuan bawngpa angin buh pawl a ei tawh ang. Nau hnute hne lai chu rul rial kawko tlangah a tual chai ang a, nau hnute hnek bang tawh chuan rul muk tawm ku ko tlangah a kut a nghat ang. A tlang thianghlimah reng reng chuan intihnat a awm tawh lo vang a, intihchhiat a awm tawh hek lo vang. Tui te hian tuifinriat a khuh reng angin leilung hi Lalpa hriatna in a khat zo vek dawn a ni. Lalpa na thu thianghlim kan chhia te kan zat a malsawm rawh se. Lo sawi thei hi la mahse hre vek ila inkhawm chhung chuan tuman phone buaipui loh tur. Chuan midang a tihbuai lohna turin switch off mode ah khanin dah vek ula ri lo hram sela kan duh a ni. Awle. Jesaia bul atangin chawrno a lo chhuak ang a, a ti a. He hrilh lawkna hi Lal Isua pian hma daih a ni a. Amaherawh chu Messia emaw Lal Isua Krista lo pianna chu Jesaia bul, chu chu Davida fapa a ni a. Davida line, Davida thlah te zel a mi a nih tur thu a puan lawkna a ni. A zung atang te a puak chhuak chu a rang. Chuan Lal Isua Krista hi Lal a ni dawn a ni tih hi Jesaia bul a tih hian a rawn tarlang a nih chu. Lal a nihna angin ro a rel dawn a, amaherawhchu helaiah hian a rorelna chu mihring finna in a ni dawn lo va, Lalpa thlarau Finna leh hriat theihna thlarau, remruatna leh chakna thlarau, hriatna leh Lalpa ṭihna thlarau chu a chunga a fung a ti a. Thlarau thianghlim thil tih theihna a ro a la rel tur thu a sawi a ni. Chuvangin Lal Isua hian Thlarau thianghlim thil tih theihna thlarau pasarih te lai hi hetah hian tarlan in a awm a, chu chu thupuanah khan a inziak a, Pathian thlarau pasarih te tiin. A lawmna chu Lalpa ṭihna a ni ang, a pawimawh khawp mai hei hi. A lawmna chu Lalpa ṭihna a ni ang. Kan lawmna hi Lalpa ṭihnaah hian a ni ve em aw? Tam tak lawmna hi chu bawlhhlawhnaah hian a ni tlat tawh a ni tunlai khawvelah chuan. Thil ten awm hi kan lawm a, saruak keng kawng a tu maw an lo lik palh te office ah an en luai luai a, tiraw? Khami atang enge en pawh an en duhna chhan kha kha. Chuvangin vawiinah hianin thil ten awm hi kan ngaina a, thil bawlhhlawh hi chaw tui tak angin kan ei tawh a ni. Helai Lal Isua nunzia a sawi chu ringtute nunzia tur a ni. Kan lawmna hi Lalpa ṭihnaah ni rawh se. Pathian ṭihnaah hian i lawm ang u. Thlarau Thianghlim chu Lalpa ṭihna thlarau a nih avangin Thlarau Thianghlima khatte nunah hian Pathian ṭihna hmuh turin awm ṭhin a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian ṭihna rei nei reng reng lo hi Thlarau Thianghlim a nei reng reng lo a nih loh pawhin Thlarau Thianghlim hruai hleih theih loh khawpin a chawlawl tawh tihna a ni. Kawng hnih chiawm a nei lo a nih tawp loh chuan hruai theiin awm tawh lo tihna a ni. Lalpa a awm si, Thlarau hruai a awm si, amah ṭihna nei miah lo hi thil awm thei lo a ni tih hi i hria ang u. A lawmna chu Lalpa ṭihna a ni ang. A mita a hmuh angin ro a rel lovang a pawimawh khawp mai. Kristaina kum sangkhat chhung khawvela ro a rel hunah hian a mitin a hmuh ringawtin ro a rel lo ang. Chumi awmzia chu hei zawng a rinhlelh awm em mai, kan ringhlelh teh ang a ti dawn lo a nih chu. A hmel reng reng hi maw rinhlelh kai hmel, thil ti dik lo hmel a pu tlat mai a ti ringawt dawn lo a nih chu. Tichuan Lal Isua rorelna hi hmuh theih ringawt rorelna a ni dawn lo va, a tak dawn a fel dawn a, thinlung te Lalpan a buk dawn a nih chu. Chuvangin, Jeremia bung 70 chang sawmah chuan, Kei Lalpa hi mi tin an thil tih rang zela pe tura rilru en chhuaktu, thinlung fiahtu ka ni, a ti. Mi tin an awm dan ang zel leh kan sawi theihnghilh chu, an thil tih rang zela pe tura rilru en chhuaktu eng nge an suang tuah? Thinlung fiahtu eng thinlung pu in nge kha thil kha an tih? tih hi Lalpa hian a buk vek a nih chu. Chuvangin Lalpa rorelna hi lang thei mihring rorelna anga famkim lo a ni dawn lo a ni. Tun hunah hian engatinge Pathianin sawisel su sawisel in awm loh nan a ti inhria em? A chhan chu mihring chuan pawn lai pawn lawi bak kan hmu thei lo. Mi rilru kan hmu thei lo. Chuvangin kan teh sual fo. Mi sual taka kan ngaih te hi rilru tha deuh an lo ni thei tlat. Maw? Mi fel taka kan ngaih te hi chapo tak an ni thei tlat. Chuvangin mihring zinga chawimawi a awm chu Lalpa ngaih chuan a ten zawng tak a ti tlat mai nih chu Lal Isua hian. He chang hian ka ngaihtuahna ti kal thui khawp mai keimah ngei pawh mi in enfiah tir a. Lalpa ten zawng tak zingah hian ka tel ve mai angem? Zaninah hian unaute u, pawn lam lan danah chuan felfai ni thler a thlawrin i zia tenawm zawng zawng, i ngaihtuahna bawlhhlawh zawng zawng, i rilru chhia zawng zawng kha i thup thiam a ni maithei. Lal hma erawh chuan engmah i thup dawn lo hria ang che. Tun atangin chu chu i thluak burah khan lut rawh se. Rorelna ni ah chuanin chutiang ang taka ro min relsak dawn avang chuan, dim a nei dawn lo a ni tih hi hria ang. Chuvangin Korin lehkha thawnah chuan mahni hi in enfiah thin ilang chuan rorel sakin kan awm lo tur te a lo ti a nih chu. A mita hmuh angin ro a rel lo vang a, chuvangin a rorelna hi a pawn lawi dawn lo a ti a ni. A chung lang dawn lo a tihna a nih chu. A benga hriat angin a zilhau hek lovang a ti a ni. Chuan e ta benga hriat ringawt atang khan a zilhau lovang a, mihring thinlung hmu theitu a nih avangin engkim hmu tlangtu chuan dik tak leh fel tak hian ro a rel dawn a ni. He rorelna hi rorelna famkim a ni ang thupuan bung 12 leh bung 19 ah khan thir tianga rorel tiin a sawi nghe nghe a ni. He Krista rorelna ah hian fing tak, a chhan chu finna thlarau in a thuam tlat dawn a, fing takin rorel dawn a, hriatna hmangin rorel dawn bawk a ni, hriat loh pakhat mah a nei dawn lo a, engkim a hre dawn a nih chu. Remruatna, aw, engkim mai remruatna, remruat saktu thlarau in khang zawng zawng kha a rawn thurawn tihna a nih chu. Tih tur leh tih loh tur a rawn hriat tir anga chakna in ro a rel bawk ang Lalpa chu fakin awm rawh se. Aw chuan action a la nghal anga he khawvel roreltu chak lo tak tak te ang hi ni ve dawn lo a nih chu. Chak takin a thu awi lo kha chu ro a rel sak nghal dawn a ni. Nge kum sang rorel ah khan thunun ngai an awm dawn a mi? Awm dawn. Zakaria kha lo chhiar robung sawmpalina kha i kum sang rorel hun chhunga thil lo thleng tur a ni. Nihna takah chuan khangah khanin a kut te pawh kan kan hmang leh dawn tih te kha inziak a nih chu. Chuan Lalpa kut te hi a hun ruat a ni a, keini lo zawm lo avanga a thiah ngawt thu hi awm lo a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kohhran hi kan kal offside tawh lutuk a, chuan kut chungchang han sawi te hianin an buai vak ringawt zel a. Mahse langin a hming chiah kha Catholic Kohhran khan a lo ti danglam kha lo nia, a kut a kha chu a la awm reng tih hi kan hriat a ngai a ni. Tin, kut tih hi i white board hmang lawk ang aw. Kut tih hi Hebrai tawngah chuanin moed a ni. Engmaw a nia? Aw, Hebrai tawngin thiam leh phawt. Moed chu Mizo tawngin hun ruat a ni. Umm. Tichuan thuhriltu bung sawm leh ah sorry kan sawi sual bung thum chang khat atanga chang sawm pakhat thuhriltu engmaw bung thum chang khat atanga chang sawm pakhat in chhiar chuanin i chutah chuanin engkim tana hun ruat a nih zia a rawn sawi a ni tiraw. Nizan khan kan han sawi thuak thuak a mahse chip chiar a Han sawi na em em awm lo a, marawh chu a tlangpuiin aw Pathian hun ruat dan hi lo en lawk ang. Aw. YouTube ah pawh khan he sermon hi chu awm tawh tho a, marawh chu sawi nawn leh rawh a ti ang deuh hlek khan an sawi nawn leh ang. A te lutuk em? Hmu thei em? Umm. Kan kan board hi a lian vak si lo a. Ti hi ni mai. Ama hun ruata che chat chat thin Pathian a nih avangin a hun ruata hi zir a ngai ve a ni maw? Genesis ti ro le. Eng awmzia in hria em? Greek tawng atanga lak a nia. Ah, a Hebrai tawngah pawh dang chuang lo. Bereshit a nia, bul tihna a ni tho mai. En thiam em? A hnawk deuh nuai maiin ka hria mahse kan board a hi teh bawk sia ti hian a ni mai. Awle. Genesis atangin tan ang. Genesis tih chu Genesios, Greek tawng atanga lak a ni a, chu chu a awmzia chu origins emaw thil bul tihna a ni. I mihring hian kan to bul kan hre duh a dik tiro. Chuan mithiam te chuan an chhui vak vak a, theory theory of evolution ang dawt te an rawn ti chhuak ta, hei tih palh a ni lo a design fel tak nei a ni a, a thil tumah hian ka lut thuk lutuk dawn lo a zaninah hian. Transhumanism te tin a tawpah chuan sakawlh chhinchhiahna te nen an inkungkaih vek heng hi. Aw, chuvangin evolution hi sakawlh chhinchhiahna lakna tur atana mihring thluak suksakna hmanraw chi khat a ni. Aw, chuvangin thu tak atang hian Setana hian min lak pen a tum a, entir nan tawi tein zawhna pakhat evolution nen aw khaikhin lawk ang, kum sangli, kum sangli, sanghnih, sangkhat, eh? Va bei tawi ve! Maw? Kyle te chuanin, Lyle te chuan, sorry, Lyle te chuanin i khawvel hi kum mak ta duai chuti zat emaw vaibel chhe chuti zat chu a ni an ti asin. I va ti tlem ve awi awm loh loh te pawhin lo ti takin. Maw science inti hre tak tak ho hian chu chu an sawi a, mahse leng kan khawvel hian a kum hi upa lo tih hi evidence min pe tlat mai nih chu. Chu chu carbon 14 atangin sawi ta daih ila maw, carbon 14 hi an hmuh chhuahna rei lutuk lo a. Tichuanin carbon 14 properties chu kum sanga zasarih Maw rawh helai tak hi ka theihnghilh leh thin a, sawmruk nge sawmli bawr velah hianin a zat vein a tla hniam thin a nih chu. Awmzia chu carbon 14 kg khat awm ta se khawvelah hian tiro kum sanga zasarih sawmruk chhung chuanin kg chan vein a kiam dawn a nih chu. Kg chan ve lek. Chuan awmzia chu kan khawvel hi kum sing khat Sangkhat zali bawr vel ah lo aiin lo upa ta sela, khawvel ah hian carbon 14 pakhat mah awm tur a ni lo. In hrethiam em? A ral vek ang. Chu chu a property tih awmzia chu a nih phung, a pian phung a ni tawp, ni tawp mai nih chu. Chuvain carbon 14 an hmu chhuak kher kher hian Bible dikzia hi rawn tarlang leh ta tlat mai nih chu. Aw. Chuvai kum sanga zasarih sawmruk chhung sawmruk emaw sawmli ka chiang lo helai tawp digit te hi mahse sanga zasarih chu a ni a. Tichuanin chulaiah chuanin chumi chhung chuanin ki a chan ve in a kiam dawn tih hi scientific fact a ni a, carbon 14 property a ni. Mahse carbon 14 hi engkimah lei soil ah an hmu a, plants I thing leh mau ah an hmu a, tin ah engkimah lung chhungah te pawh an hmu a, chuan evolution leh laila dawt lo ring bur tawh te ho chuanin kum vaibel chhe chuti zat chu ni a, vaibel chhe chuti a a tam thei ang ber khan in rin siak a, tichuan chumi hmang chuan hun khan lo her ve a, i kha kha i ngaihthlak chuan helai hi chu thawnthu khi ang zawk tawh a nih chu, in hrethiam em? Awi awm lo e, naupang chhia e an rawn ti daih nih chu. Mahse langin an ni theory kha i enge a chhan chu inhriat tur chu maw tawi zawngin thil evolve tur chi khat kha chi danga rawn in evolve tur rawn insiam danglam tur chuanin kum tam tak chhung chuan engpawh thleng thei tih khan theory nih ber chu. Chuan an theory ti dik tur khan kum tam tak an mamawh vangin an pawt sei. Inhrethiam em? Chu kum tam taka chu i tih tawi sak chuan an thin a ur dawn a nih chu. Mai mai an ti dawn a nih chu. Mahse, carbon 14 an hmuh chhuah hianin an theory kha rawn chhiat darh ta vek a nih chu. Maw? A nih chuan ka pu kum singkhat sangkhat zali aia tam a nih chuan kan kan khawvel carbon 14 pakhat mah a awm tawh tur a ni lova, a awm engkim a awm si a. Chuan chutah chuan evolution ho chuanin ngawi ru i heng ho creationist ho hian a chen chu scientist zingah pawh hian evolutionist an awm a, creationist an awm bawk a nih chu. Maw? Evolution chu zawng atangin mihring hi zawi zawiin a inthia siam danglam a, tichuan mihring kan tih hi lo ni ta an ti a. Creationist ho hi chuanin a mak lutuk, science thiamna hmang thoin Bible-a Pathianin a engkim a siam zia hi an tan tlat. Aw, scientist ah pawh hian a ninawm vek lo a nia aw, chu chu lo hre rawh. Tin, ah, tam tak khalai khan in lut ta ila. Tichuanin, i carbon 14 engkim an hmu ta a, heng ho hianin kum tam tak an lo pawm lak lo tawh avang khan heng ho hian a sample kha carbon 14 hei kan hmu an tihna kha an tamper a niang, carbon 14 a khan phum a niang an ti a nih chu. Aw, an khawih ching pen a ni an an ti zel a, chuan a tawp a tawpah chuanin e chutiangin ti dawn a nih chuan a ni aw hei diamond diamond hi chu khawih ching pen chuanin a lang ngei ngei tiraw a chang lutuk a i phel a nih chuan a khi kha lang dawn tal a nih chu i zawm leh a nih pawn. Mahse langin diamond maw li atanga laih chhuah khawih ching pen miah loh chhungah pawh khan he thil hi a hmu a nih chu. Leh zel a kha kha chu maw temper ngaihna awm tawh lo a nih chu. Khawih ching pen ngaihna awm tawh lo hrim hrim. Ka unaute Zeninah hian helai kan sawi hi rinna thu mawl a ni lo tih lo hria ang che u. A thuk takin ka luhpui dawn lo cheu geologist te a the khang velah khan a tul em em lo a mahse pakhat chiah kan sawi nih chu a ti khan tawk sela. Ni ruk chhungin Pathianin thil a siam tih hi maw leh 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 ana leh ana hei lehkhabu pakhat hi a awm a Amazon velah hian lei tur a awm ang em i ni ruk Six days tih hi a awm a maw? Hei hi a chhiar peih leh science lama tui ve bawk chuanin lo lo lei chhin teh u. Hetah hian science field hrang hrang sawmnga chuang, science field hrang hrang a nih chu aw, hrang hrang ah sawmnga chuang atanga mithiam chung chuang ten khawvel hi ni ruk chhunga siam a nih zia hi. Rinna ni lovin scientific evidence hi an hmu chhuak a nih chu. In hrethiam em chu chu? Chuan helai ni ruk chhung kan siam a ni tih a Hebrai tawng pawn zuk chhiar ila ni ruk a ni tawp mai ni. Ni ruk kha eng emaw a ni lo. In hrethiam em? Sawi zau chi ni lo. Hei thil pakhat maw mak deuh mai chu tunah hian i mahni phei chu YouTube ah hian ka zuk hmu fuh hlauh mai a chutah chuanin Kohhran engemaw zat hianin science leh rinna hi an beramte hlauh an hlauh vang nge ih scientist ho hmaa mi mawl anga lan ih rinna Bible an rin avanga mi mawl anga ih hmuhsit an hlauh vang nge a chhan chu engpawh lo ni ta sela ih chutah chuanin chung ho chuanin evolution leh creation hi ih enge lak kawp an tum ta anih chu in hrethiam em? Pathian thil siam a nia, thil siam zawng zawng hi mahse evolution pawh a ni ve tho. Chuvangin a inkalh lo ve, science leh heta evolution leh creation hi a inhal lo, a inrem reng alawm. Chuvangin ni ruk chhungin Pathianin thil a siam tih kha ah ni khat pawh Pathian tan chuan kum sang khat ang a nia, kum sang khat pawh a ni thei lo, kum mak ta duai pawh a ni thei lo an ti khan an pawt fang ta zel a nih chu in hrethiam em? Mahse a Hebrai tawng hi zuk en ila. Ni khat a ti. An hre thiam em? Ni khat a ti a nih chu. Chuvangin vawiin hian kan hriat tur chu Yom, ni khat, one day, a tihna a ni a. A Hebrai tawng pawn a danglam lo va, tin scientist field hrang hrang sawmnga atang hianin ni ruk chhungin khawvel siam a nih dan an scientific research atanga an hmuh chhuah dana hi he lehkhabu Six Days tihah hian a inziak a, chhiar peih chuan lo chhiar ula maw lei tur awm tho a ni hei hi. Chuvangin Zaninah hian Hallelujah kan hriat tura chu kan thurina hi a mawl lo tih hi hria ang u maw. Tirhkoh Paula chuanin thawnthu tute mawna thiam tak an phuah chawp kha kan hril chhawng lo, kan hmuh leh kan hriat chanchin kan sawi a ni a ti, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuan tho leh Krista hmututen Chanchin tha hi min pe a ni tih kha lo hria ila. Chuan helai ni ruk ringawt ah pawh hian sawi tur van tam em tiraw. A chhan chu maw thil pawimawh lutuk chu i ni ruk hi ni ruk chhuin Pathian in a siam a ni sarih ah Lalpa a chawl a tih kha i rin tawh loh chuan maw helai Krista lo kal a chhandamna tih velah kha i rinna chhan tur leh i mamawhna chhan tur pakhat mah awm lo. I hrethiam em? I rinna lungphum an sawi nghin sak theih che chuan engah nge Krista hi i mamawh ang? Pathianin dawt a sawi a ni tihna a nih chu. Heng ho thusawi hi dik dawn a nih chuan creation leh evolution hi i pawm ve ve thei lo tihna a nih chu. Chiang rawh aw chutah chuan. Tunah hian ui i inremsiam ang u, a inremsiam theih loh zawng atangin mihring hi a rawn insiam reng reng lo, Lalpa chu fak rawm rawh se. Ni se lang chuan mawl takin ngaihtuah la, engvai nge zawng hian lo a nin involve vek lo tihna a nia. A mawl em aw hei, logical taka han ngaihtuah pawh hian a illogical zia hi a hriat a nih chu. Chuvangin thluak nei ik chuanin Heng ho dawt sawi hi an man thei nih chu Lalpa chu fakin awm rawh se. Tin eng species mah hi kum tam tak maw a upat em em avangin species dangah hian a inher lo tih hi an hria. Zawhte hi kum sangkhat hnuah hian uiah a chang dawn lo reng reng tih kha chiang rawh. Heng ho hi maw min bawl mai mai bawl pu an nih hi. Chuvangin awi duh reng reng su science tih khan ti mai mai a, PhD an hma a an hming hma awm avang ringawt khanin tam tak chuan zam nghal ringawt zel a maw. Pathum pali vel chumi university an tih vel chuan dawt sawi mah se la lem duak duak. Zam reng reng su Lalpa chu fakin awm rawh se. Theology kan zir lai pawh khan maw PhD rual ho khan Hebrai thiam em em Germany atanga zir chhuak te chumi atanga zir chhuak te hre zau em em te min zirtir avang khan keimah awm thlarau thianghlim hi a nghing ngeih lo. Lalpa chu fakin awm rawh se. Aw, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin hei hi a siam laia siamtuina a hmuh ang a Mosia a hrilh a nia awih mai rawh. Hmu ve lo ho ina an rin thu an sawi vak vak ah hian innghat suh. Lalpa chu fakin awm rawh se. Aw, Lalpa chu fakin awm rawh se. Ngaihtuah teuh teuh lo, mak teuh mai sin Genesis account hi. Mosia pian hma kum 2500 bawr vel hma daih. Mosia kha BC 1500 bawr vel a awm a nia. Aw. Chuan a hma kum sangli nih chuan kum 2500. Tiraw? Hma lam panga thil thleng kha engtinge Mosia khan a hriat theih? Mihring danah chuan siam hriat ngaihna awm lo awm lo reng reng. Mahse Thlarau Thianghlim thawk khum a ni tih Timothea thawn hnih bung thum chang sawm paruk ina min hrilh hi a lo ni ta chiah reng a nih chu. Chu chu lawm ni chiahna kan chhiar kha finna thlarau a tih chu. Hriatna thlarau tih chu knowledge a ti. Finna leh hriatna dik a awm a, a dik lo pawh awm tih hria ang che. A dik lo hi i access feih chuan i nun mai chu ni lovin i chatuan hi khaw lo thei dawn tih hria ang che. Awle, heta innghat ngam tak tak chuanin thih hnu lamah hian a la innghat ngam angem? In hrethiam em? Hindu philosophy kha kan zir a, maw keini chu zirna lampang sawi ve lawk ang aw. Hinduism hi kan zir a nih chu third year ah khanin major religions ah khan Hinduism kan zir tawh tho mahse langin uluk deuhin third year ah khanin Hinduism kan zir a, min zirtirtu pa pawh tui em em religion a masters degree nei a ni a, MTH a ni a. Chuan mi rawn zirtir a tui bawk amah kha MTH a zawhna kha la rei lo bawk a. Heta RSS ho hmunpui pawh zuk kal a zuk luh chilh a, an philosophy pawh hre em em a kha ni ta. Chuan min an zirtir a, ngaihnawm ve e, maw ngaihnawm lo tawp chu ka ti bik lo kan zir a ti khanin zirlai ni bawk a kan thiam a ngai a, kan zir vak vak a, thiam tumin kan kan zir a kan thiam bawk a. Mahse chutah chuan ka sawi duh chu A kual a kual a dam chhunga khawsa zi eng nge khawsak dan tur philosophy inzirtir danah kha chuanin an bei ril ve reuh khawp mai. Mahse thih hnupiah lam ram an sawi kha chuan an nawi nak zel a ni. Engvangin? Engvangin? Thih hnupiah lam rama kal tawh a rawn chhuk leh hi pakhat mah an awm lo. Lal Isua chauh lo chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ani chuan van te khi siam a, van atang hian leiah van chanchin min zirtir. Maw Lalpa chu fakin awm rawh se. Maw heng khawvel thil mah ka hrilh cheu hi in awih loh chuan van thil thlarau khawvel thil hi hrilh ta cheu la engtin in awih ang a ti. Tunah hian in hnenah sawi pawh ni ila thlarau thianghlim in chan loh chuan ti hian a thlawk bo vek dawn in hretia in man dawn chuang lo a ti. Tin thlarau thianghlim a rawn kal hunah chuan thutak zawng zawng a hruai lut ang chu a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Umm. Awle. Genesis ah hian chiang phawt rawh. Heta i insawh ngheh loh chuan a bak hi chu I kal thei dawn lo a nih chu. Ni rukah Pathianin thil a siam a, ni sarihna a chawl. Mahse maw, hetah hian ni ruk chhungin thil a siam tih Sunday School-a naupang ke naupang kan nih lai min zirtir piah lamah khan thil kha lo inthup daih a nih chu. Chu chu Petera thawnhnih mungthum chang riatah hian a inziak a. Eng nge in hria em? Lalpa tan chuan Ni khat chu kum sang khat ang a ni. Aw, kum sang khat pawh ni khat ang a ni. Aw, in va hre ve, in ngaithla tawh a ni maw? Aw, ni khat chu kum sang khat ang a ni, kum sang khat pawh ni khat ang a ni. Aw, chuvangin hei hi engati Bible ah hian inziah kher kher kan tih chuan Pathianin a hun a lo then dan a kha lo ziak fel der a nih chutah hian. A awmzia pakhatnaah chuan Pathian tan hian hun in awmzia a ni lo, hun pawh hi ama siam a ni tihna a nih chu. Hun pawn a cheng Pathian a ni, Lalpa chu fakin awm rawh se. Kei leh nang hi chu maw kan han te vet vet khawp a, hei hi hun lo ni ta se la, hun chhung te a thil ngaihtuah ching thluak kan nei maw keini chu. Kan Pathian chu maw chatuan atangin thil a thlir thin. Hallelujah. Aw, ka ziah thiam dan a nih chu chatuan hian boundary nei lo phawt tih kha lo hria la, mahse hriat thiam theih nan. Nangte kha chu hun chhungah hian i awm a, ni leh darkar te, thla te, kum te, maw khang kum sam bi tel te, zabi tel ten thil i chhut a, history tih pawn, hun lo la awm tur i tih pawn, hun pawn lama ngaihtuahna kan sen dawn hian kan bo map zel hi a dik em? A nu a Pathian hi engtik atangin nge a awm tan te kan tih thin kha. Aw, awm tan ni a nei em? Tawp ni a nei em? Chu kan hrethiam lo a chhan chu pian ni nei kan nia, thih ni nei vek kan nia tiraw. Hun huam chhung apiang reng reng an chhe dawng khawvel apiang chu kan pian ni awm a, thih ni awm a. Chu chu ni e, thuhriltu bungthum chang sawm, chang khat atanga chang sawmah khan a sawi a. Mahse langin pian ni nei, thih ni nei mihring ang leka Pathian hi khung fel kan tum chuan kan tisual der a nih chu. Isaia bung 55 chang riat teh ro le. Isaia bung 55 chang riat. In ngaihtuahna te chu. In ngaihtuahna te chu. Ka ngaihtuahna te a ni si lo va. Ka ngaihtuahna te a ni si lo. Ka kawng te pawh hi. Ka kawng te pawh hi. In kawng te a ni lo. In kawng te a ni lo. Van khi lei aia sang angin. Van khi lei aia sang angin. Ka ngaihtuahna te hi. Ka ngaihtuahna te hi. In ngaihtuahna te aiin a sang zawk a. In ngaihtuahna te aiin a sang zawk a. Ka kawng te pawh hi. Ka kawng te pawh hi. In kawng te aiin a sang zawk a ni. In kawng te aiin a sang zawk a ni. Isaia bungkuah chuan enge inziak kha Lali Pathian chung Lali Isua chungchangah? Chatuan pa ti em? A chhan chu Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim, Pathian hmun khat, aw, chatuan Pa, Pa nihna tawng a nih chu. Chuan chatuan mi a nihna rawn sawi a ni tawrh tah khan. Kan Pathian hi chu a ropui lutuk a maw, hun pawh hi ama siam a ni, Lalpa chu fakin awm rawh se. Nizanah kan zir hrep thawh kha tiraw, hun a siam dan kha, hun bi chhinchhiah turin thla, ni, king khi a siam. Arsi te. Mahse hun pawh hi Lal, nakinah chuan Lalpan a tawk a tih hun a thleng dawn a, chu chu zanin kan zir tur hi a ni. Awm tan rawh se a ti a Genesis ah. Chuan ka fapa zuk chhuk rawh se a ti leh a. Chuan a mo lam turin kal rawh le a ti leh dawn a chu chu kan nghak mek a. Chumi hnuah chuan ro zuk lel a kum sangkhat chhung ka thu thlen dik nan. Chuan chumi hnuah chuan hun hi ka ti tawp ange. Chatuan a inher ang a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Thil pawimawh lutuk ka hrilh dawn che. Pathian anpui siam i ni. Chatuan mi ni hre rawh. Awm tan ni chu i nei, mahse tawp ni nei tawh lo. Ngaihtuah rawh le chu chu. Awm tan ni chu kan nei. Pathian angin Alpha chu kan ni miah lo. Mahse langin tawp kan nei dawn lo a nih chu. Chulai tak chu vawikhat chu naupang nu leh pa te kha retreat kan neihpui a nih chu Kohhran KNP kan tia maw Baptist ah chuan Kristian naupang pawl kan tia chung ho chu nu leh pa te leh zirtirtu te kha an kal vek tur kan tia kal tha vak lo leh nghal a chuan chumi chuma Lalpana min sawi tir chu leh min rawn pek nat em em chu naupang an rawn piang tawh a nih chuan chatuan hi khawimaw chuan an hmang tawh dawn. An ral ringawt dawn lo. Khawiah nge kan kawh hmuh? Eng kawng nge kan kawh hmuh? Eng kawng nge kan zawh? Eng kawngah nge nu leh pa te, u leh nau te hian kan hruai? Pawimawh lutuk, pawimawh lutuk. Vawikhat an pian tawh chuan maw, phish tiin an bo dawn lo reng reng. Hrem hmunah chatuan an hmang lo anih pawn vanram an hmang dawn. Chuvangin khawvel hi tawpna tur chu ni se tu maw tih dan takah eiin ila na tuak an thi dawn alawm ho lutuk kha kha ni mai. Vawk leh ar leh ui an talh ang hianin thi mai mai tur chu ni la heng hi zir ngai lo. Zir ngaihna chhan chu maw chatuan mi ni tawh. I thi dawn lo. I thih hunah hian chatuan a inher tan dawn chauh. In awk hlum te i Setana hian a bual a tiin hrethiam tawh em ti khan. Khawvel an ning lutuk a, an nun an ti tawp a, mahse nun an tih tawp khan hrehawm a inṭan dawn chauh tih an hre si lo a. Hria se lang chuan a inthat ngam miah lo ang. Ngaihtuah rawh aw. Tiang zawng khan a bei lo ang che tih a sawi thei lo nia, missionary thleng pawn a bei nia aw sual hian. Chuvangin, tia min beih kha chu ka ring lo ti ringawt suh. Lal Isua meuh pawh bei ngam. Ni khat is equal to kum sangkhat. Aw. Chuvain ni ruk chungin thil a siam tur aw. Ni sarihna chawl em? Chawl. A tir atang rengin hun daih chin tura hi set fel vek tawh. Lalpa chu fakin awm rawh se. I hrethiam em chu chu? Aw. A set fel tawh hi hun hian a pel thei lo hrim hrim a nih chu. Calendar erawh inang lo a, solar calendar a lunar calendar khami debate ah khan ka luhpui dawn lo che, tunah phei chuan calendar thar te an hmu chhuak a maw ih Essenes ho ina an ti. Essenes ho hi en en leh an chanchin han zir hianin Kristian thurin tam tak nen hian an thurin hi a inang khawp mai. Essene ho chanchin tawi tak an sawi nge aw. Tunah hian Dead Sea Scrolls in hre em? Dead Sea Scrolls an tih hi tuipui thi a Bible copy tam tak hman a mi tawh an hmuh chhuah kha. Kha kha sangkhat zakua 47, 1947 a an hmuh chhuah a ni a. Mahse Essenes ho hi tlem te an chanchin ka hrilh duh cheu a. In hre lar vak lo ang a heng ho hi chu. Heng ho hi tuipui thi in hre em Dead Sea. Galili Galili dil tih an awm a tiraw? Jordan a luang thla a, tuipui thi ah a lut a tiraw? Tichuan Qumran an tia chumi hmunah chuan hei Essenes ho chu maw i Juda ho nun chawhpawlh tawh lutuk Pathian duh dan anga nung tawh lo lutuk Gentail te nen inchiah piah a milem biakna nen ah Pathian dan bu Torah te an zawn tawh lo a, engmah khan nunpui tawh lo a, khami nun ning lutuk kal fala awm hrang ang khan ni ta a nih chu. Mahse mak deuh mai chuan thuziak tam tak hi tun hnu hian an hmu chhuak a, Lal Isua Krista Kraws a thih hun tur te kha an lo predict, an lo hrilh lawk dik ve thlap a nih chu. An documents an hmu chhuak tunah hian maw. Chu chu nia ngaihnawm deuh khang ve a ni Essenes ho thil ziak vel hi. Tin, an thurin tam takah hian Lal Isua hi an lo ring a nih chu heng ho hi. Mahse BC a awm daih ni heng ho hi. Isua pian hma daih a community anga BC 250 bawr vela inla hrang tawh an nih chu Essenes ho hi. Ale. Thil zir tur hi hei tam deuh awm a nih chu maw? Ngaihnawm deuh deuh mahse langin Pathian thu takah hian kan kan bur rih ang a. Chuan kum sa nikhat chu kum sangkhat a nih chuanin ni li te rawh kum sangli thuthlung hlui a ni ta a nih chu. A chhut thei mi hei hi chhut thei e chhut peih tan. A chhan chu Adama dam rei chin te Bible a inziak em? Aw zakua 30 te rawh Methusela zakua 60 pakua Chuan chumi khami chu kum chuti zat, kum chuti zat. Enoch-a kha chu a thi pawh a ni lo, Lalpan nung chungin a la a, kum 300 leh tih lekah khanin naupang tein a la a nih chu. 300 leh tih lek kha chu khang leh kha chu naupang te kha an nih chu. Chuvangin kha kha khat atang khan a chhut thei a, mahse Pathianin Genesis bungruk atang khan mihring hi ka thlarauin a bei fo lo ang a tia tiraw. Khami atang khan chuvangin a kum chu kum 120 a ni tawng a ti tiraw. Mahse vawi leh khatah khan 120 ah khan a tla hniam thut lo. Zawi zawiin 120 ah khan a tla hniam. Chu chu Genesis in chhiar chuan in hmu ang. Chuvangin mihring dam chhungin leh Psalm 90 ah phei chuanin kum 70 nia chakna vangin kum 80 a ni thei a ti tawh. Kha kha mihring dam chhin tur emaw kan ti rawt hi a fel lo a nia aw. Kha kha chu i thla lera thi tlaw ho chungchang a sawina a nih kha. In hrethiam em? Mosia hla anih kha. Pathian thin ura an tuar nasa lutuk a. Tiraw, Israel fate thuawi loh vang. Chang leh milim an lo bia, chang leh an phun nawi a, chang leh sa kan duh a tia, chang leh tui a hal an tia, chang leh Mosia hi tunge ni an tia. Khami avang khan Lalpan khang ho kha a ti hlum hmiah hmiah a. Khami avang khan Mosia in a Pathian a ṭih zia kha maw kan hmu a kha Psalm-ah khan kum 70 a ni thei a, an chak deuh anih chuan kum 80 pawh a ni mahna. A rawn ti chho ta anih chu. Mahse, Genesis i en chuanin mihring tana Pathianin a Adama te ho khatia a chhan chu an tha rei lutuk kha vantirhkoh hialin an it pha anih chu. I hrethiam em hmanlai mihring that dan tur kha. Vantirhkohin pawl an chak a Genesis bungruk kha pawl chak a rawn chhuk an nih kha vantirhkoh ho kha Nephilim ho rawn pianna chhan a nia maw. Chuan khatiang thil kha thlen tawh lohna turin an kum an dam chin pawh kha Lalpan ti tawi ta anih chu. Hrethiam em? Tawi ta a ni. Aw. Chuan tunah chuan kum za leh tih te an dam chuanin ehe kan ti tawh a ni tawh. Mahse hmanah te chuan a ni teuh lo mai. Le. Tichuan thuthlung hlui hunah hian Pathianin chhandamna mihring kha kan kan tlu ta a ni tawh engkim. Helai chu tawi zawngin sawi tawh ila. Kan tlu a, min chhandam dan tur kha Lalpan a ruahman vek a, Abraham a ko a, Chuan Mosia nen a mite nen khan thu an thlung a, chumi hnuah chuanin zawlnei te kha rawn tir char char a, Mesia tirh tur chanchin a khan ni khan an lo puang lawk ngat ngat a, chumi avang tak chuan tih duh dan lo tuar a, Pathian thu tak an puan thin avang leh sim ro vanram chu hnai tawih tih thu chan ken thin avang khan mi huat an hlawh a, chu chu thuthlung tharah hian a danglam miah lo tih kha kan hriat a ngai. Thuthlung hluia an puan thin a core message ah hi chatuanin a danglam dawn lo. A thu laimu chu simna thu leh Pathian tana rinawmna a ni tho tho. Chuvangin, chu thuchah chu hetah hian a danglam lo a, Lal Isua khan enge rawn aupui? Mathai bung li chang 17 in chhiar chuanin, Sim rawh u vanram chu hnai tawih a ti tawh. Chuvangin Lal Isua Krista Messiah chu rawn kal ta a, khawvel chhandamtu tur chu a rawn piang ta a nih chu. Helai an sawi lawk ang zel khan a rawn piang a ni. Chuan Pathian ina mihringte nena enge a dealing reng reng hi en ta ila chhandamna chungchang vek a nih chu. Chhandamna story a ni hei hi. Kum sangli chhungin Pathianin ruahmanna a siam a, tichuan kum sangli hnuah Isua Krista rawn tir a, chuan nula thianghlimin a pai a, a rai a, Thlarau thianghlimin a rai tir a, chung chu kan hria a. Chuan Lal Isua Krista rawn piang a, kum 30 a nih khan rawng a bawl tan a, thum thum a nih khan Kraws an kheng bet a, chuanin kum 33 chiah khawvelah nungin a thi a, phumin a awm a, tho leh a ni 40 chhung Pathian Lalram chanchin kha zirtirte a hrilh a, chuanin Jerusalem chhuahsan chu a ti a tawrh. Chuan Jerusalem an chhuahsan lo thu an awi a, chuan a sawi ang chiahin bung hnihnaah khanin Pentecost ni ah khan Pathian ni ruatah khan Thlarau Thianghlim chu leihbuakin awm ta a nih chu. Helai takah hian maw Pathian thil aw maw et tih kha en lawk ang. Hun ruat tiraw thil siam a nia tiraw Isua Messiah chhandamtu rawn pian hun a ni ta. Chuan helai hian kan hriat tur chu aw chumi hma chuan thil kan chhang lawk ang e. Zawhna rawn lut fo nia hei hi. A nih leh Lal Isua rawn pian hma sia kum sangli chhunga mihring piang zawng zawng khan Lal Isua an la hre ve hman si lo a. Hremhmun an kal vek dawn tihna a mi? A va fair awm lo ve. Tih zawhna hi ka tawng fo a nih chu. Maw, chuvangin chu chu han chhang lawk ang aw, kan luh hmain. Fair e. Thil siamah a Pathian zia leh a ropui zia chu tarlang daih tawh. Chuvangin thil siam tal chu an hmu lawm le. Chung atang chuan a awm ringawt thei lo, arsi khi Big Bang a rawn awm ringawt lo maw? A thlak lutuk khatiang kha mi mawl pawhin khatiang theory kha siam loh tur a nia. Engmah lo hi a puak thei lo. Puak tur chuan engemaw awm a ngai, energy awm a ngai tiraw? Chuvangin Pathianin engkim a siam tih hi thil siam atangin Pathianin a kut chhuakah hian a ropui zia tarlang tawh rawm bung khat chang 20. Chuvangin chhuan lam an nei lo. Ui keini chuan dan kan hre ve lo a, Abrahama pawh kan hre lo a, Mosia pawh kan hre lo a, khang ho hma khan kan thi vek tawh alawm ti dawn se, khang ho hma khan Enoka te kha Pathian nen an leng dun si alawm le. I hrethiam em chu chu? Chuan chhandamna hi Isua tang chauh a intan amaw tih hi zirtirna dik lo a ni tih lo hria ang che. Thuthlung hluiah hian Pathian nena leng dun khan lo awm daih tawh. Abel-a kha, aw, Abel-a khan Pathian mit a tum daih tawh asin. Thuthlung hlui, thuthlung hlui chu sawi lo, a bul te ah pawh khan Pathian ṭih mi khan lo awm tawh a nih chu. Aw, tual that pawh khan awm ve leh tho a. Chuvangin Enoka te pawh Pathian nen an leng dun a, Pathian in a thlelhel lutuk kha a nung chungin a la bo daih. Noah pawh kha Pathian nen khan kum 200 nih khan an leng dun chuan a kum 300 an leng dun a, chuan lawng tuk rawh a ti mai a ni. Chuvangin Pathian nena leng dun te chanchin kha Abraham-a lan hma pawhin Mosia hnena dan a pek hma daih tawh khan Pathian nena leng dun khan lo awm daih tawh. Hrethiam em? Chuvangin mihring thinlungah hian thuhriltuah chuan Pathianin chatuan a dah a ti. Pathian siam kan nih avangin amah thlakhlelhna hi kan nei vek. Chu chu lawm sakhuana hi mihring hianin a ngaih pawimawh tlat maw? Engati nge sakhua hi kan rawn din kan tih chuan Hindu ho pawh an hmu fuh lo a ni mai a ni mahse langin heta thlarau rilṭamna tih rehna chu an zawng a ni tih chu a lang alawm tiraw. Islam te pawh a nia, Buddhism pawh a nia heng zawng zawng hi mihringah hianin i tisa mamawh nei ringawt kha lo tawk lo a ni tih hi chiang a ni tiraw. Engati nge sakhua engemaw biak tur hi engati nge kan zawn reng? Engemaw Pathian tur engati kan zawn reng? Chuan tunah phei chuanin sakhua kha miin an duh lova, tunah chuan Scientology te an tia, science khan Pathian a nih chu. Ka hriatthiam theih hi ka Pathian theih an tihna a nih chu. In hrethiam em? Ka chhui theih hi ka Pathian duh an ti a nih chu. Chuvangin Pathian thu hi kan zawng tho tho, atheist pawhin anmahni an in Pathian tho tho a nih chu. In hrethiam em? Fing an inti em em a, hria an inti em em a. Pathian awm an rin loh chuan ngati nge a awm ringtute hi heti em em a min hal si? Mi a min tih sela min khawngaih sela tawk der a ni lawm ni? Ngati heti em em a min hnial peih kan tih chuan a awm tih an hriat vangin a ni. An helh lutuk hi a awm loh theih dan tur hi an zawng a nih chu. A awmzia berah chuan Pathian lakah an hel in hrethiam em? Lungawi lo tawng pawr mai mai an ni emaw? An sim loh phei chuan nakin a awmzia hian la hmu dawn sia pawi dawn lutuk. Tunah hian hmu se le tawngtai pui ang chu chu. Chuan kum sangli chhung hian Pathianin nasa takin kan hnenah a inpuang a, thuthlung hlui kan nei a, chung bu 34 kha ka sawi vek hman lo tiraw Genesis atangin sawi dawn chuanin. Mahse Butin hian thucha nei vek. Butin hian Mesia Isua Krista a kawk vek. Dan leh zawl nei te hi ka chanchin vek alawm a ti, ama'n a sawi. Aw, Luka mung 24, chang 44 lo chhiar ang che. Dan zawl nei te leh hla te hi ka chanchin vek a ni a ti. Chuvangin thuthlung hlui zawng zawng hi keimah chanchin vek alawm. Aw, le. Chuan thu a a sawi kha kum sangli chhungin mi hrang hrang leh hun hrang hranga Pathian inpuan chhuahna kha Isua khan a rawn dai ta a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Maw hetah hi Lal Isua kha rawn piang ta, thu tisa a rawn chang ta a nih chu. Chuan Lalpa in a chhandamna a tiam te, maw hmeichhe chi chuan rul chi chu ti thitling ang tih te cross ah kha rawn thawk zo a tiraw? Genesis daih alawm Lalpan a puan khang kha. Abraham a hnenah chuanin i chi ah chuan khawvela hnam tin an thaw veng ang a ti a, thlah te a ti lo a nia aw, in your descendants a ti lo, Hebrai tawngah chuan in your seed a ti, pakhat mal sawina a nih chu, chu chu Lal Isua kawk, Genesis bung 12 chang khat atanga chang li hria tiraw? Aw, chuvangin Abraham a nena Pathian thuthlung hmasa ber a ni. A hnuah khan a thlung nawn leh a, bung 70 ah chuan serhtan kha a ni leh ta. Mahse serhtan hma daih khanin khawvel chhandamtu pianna tur atan thu a thlunpui tih kha a ti chiang a nih chu Lalpa chu fakin awm rawh se. Tin thil pakhat pawimawh lutuk ka sawi duh chu rinna vang khawngaihna chhandam hi thuthlung thar concept emaw ti deuh tlat hi an awm a. Abraham-a kha maw Pathianin Mosia hnena dan a pek hma daih tawh khan. A rin avangin mi fel a ruat a ni sin. Lalpa chu fakin awm rawh se. A fel vangin mi fel a ruat lo. Pathian a rin avangin Pathianin mi fel a ruat a nih chuan khawngaihna a nih chu. Chuvangin thuthlung hlui atang tawh khan rinna vang khawngaihna chhandam Pathian thu lungphum hi a lo insawh nghet daih tawh. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chumi ziahna lai chu hriat duh takin Genesis bung 15 chang ruk a ni. Aw. Abrahama chuan Pathian a ring a, chu a rinna chu felna ruat a ni, a ti. Abrahama chu fel em em a, mi fel a ruat a ni a ti lo. Chiang em? Min khawngaihna a nih chu. Khawngaihna chu phu loh duhsakna a ni. Mi fel a ruat tlak a ni lo. A dawi zep ve thin tawh chang chuan a nunna tan ten a lo hlau thin. Mahse, Lalpan mi fel a ruatna chhan chu amah a rin vang a ni. A chiang em tikhan helai hian aw zeni kan Lalpan min sawi thiam hei a pawimawh hlawm khawp mai. A chhan chu maw tunlai zirtirna dik lo lian tak mai hei ministry hrang hrangah pawh hian an kal vungpui chu khawngaihna hi an sawi uar vak a, maw thuthlung hlui hlamchhian tum chang chang a, mahse thuthlung hlui an hlamchhia anih chuan Isua an hnawl daih an hre an hre der si lo chu chu Isua chanchin vek lo heng hi Isua hi maw thuthlung hlui atang lo hian i hrefiah tak tak lo ang ka hrilh mai ang che. Thuthlung thara Revelation heta chanchin tha pali te kan nei ni lawm ni i tih takin khangah kha chuan maw sawifiah ngai a rawn sawifiah tawh zawk. Helai lungphum kha rem nawn leh a ngai a ti lo Lali chuan. Dan leh zawlnei te tiboral tur a rawn kal ka nih ring chu, tiboral tur a rawn kal ka ni lo, tifamkim tur a rawn kal ka ni zawk a ti. Aw. Dan thu chhun han te tak te emaw thai han te tak te pawh a boral ai chuan lei leh van hi boral se lo zawk ang a ti. Chhun han te tak te, yod. Hei hei hi nih chu maw Hebraiah chuanin thai han te tak te aw chhun han te tak te chu hei kametche a tih vel Hebrai vel zir lo aw aw dot kha ni mai dot aw dot leh heta aw heti te thai te kha khang rawng zawng kha i thai han chhun han te tak te hi a bo lo ang a ti Lalpa chu fakin awm rawh se Hallelujah Engati nge kan zir uluk em em a chhan chu a sawi zawng zawng hi a thleng dik vek. Hmanah prophecy hrilh lawkna hi maw an chhut a, mi pakhat chhut a nia ka sawi i mi hrang hrang chhut dan hi awm ve a. Bible ah hian hrilh lawkna zasarih leh something a awm a, zanga leh 95 vel hi thleng dik tawh a, chutah chuan percentage chiah hi ka la hria a, 81.6 hi chu thleng dik tawh a ti. Thleng, la thleng famkim lo hi chu heng kum sang rorel chungchang te maw lei thar leh van thar te heng hi chu la thleng lo a, tin sakawlh rorelna pawh la thleng lo a, mi thianghlim lawr pawh la thleng lo a, Harmagedon pawh la thleng lo a. Mahse chung atan chuan tunah hian a inpuahchah mek a, 81.6 ai hi chuanin a thleng dik hnem zawk tawh ang. Inhriat tur chu maw pawimawh lutuk ka hrilh duh cheu chu engatinge kan Bible hi rintlak a nih hria em? Heta Genesis atanga a sawi a, a sawi zawng zawng, thuthlung thar chungchanga a sawi zawng zawng hi a la thleng dik vek. A chhut peih dan. Entir nan maw? Entir nan, entir nan. Isua hi Judai rama Bethlehem khua a piang a ti tawh. Isua pian lai khan Bethlehem hmingpu khua kha Panga awm tih hria em? Hre lo ang tiraw? Aw, Bethlehem chu Bethlehem kha ni mai lo ami kan ti ta keini chuan ni lo deuh. Khaw panga Bethlehem hming pawh an awm. Mahse Judai rama Bethlehem chu pakhat chiah a ni. Chuan Bible hian a lo van sawi lawk dik chat chat em. Bethlehem a ti ringawt lo a nih chu. Judai rama Bethlehem a ti piang ta chat. Aw. Chuan i aw Lal Isua chungchang hrilh lawkna ringawt pawh hi kan sawi dawn chuan zaninah hian kan tlaivar thei ang chuvangin i tikhan lo zir ve mai rawh aw. Duh tawk leh phawt ang. A rawn kal a pawimawh ber chu sual hnathawh rawn chhiat a Kalvari Cross ah a thisen in min tlan a, sual man a pe anih chu. Chuan aman a phur a, aman a tuar a, Chuan tawrhna ah khan a tawp lo a, a taksa chu i phumin a awm a, ni thum ni ah chuan thihna hnen a tho leh Lalpa chu fakin awm rawh se. A thawh leh a vang khanin keini pawh hian thihna kan hneh dawn. Kan taksa hi tunah hian thi mahse ngati nge ngati nge kan tan khawvel a tawp loh kan tih chuan maw min la kai tho dawn. I taksa chu nia i a rawn kal hma he heta a rawn kal hma kha chuanin a la tawih rih dawn a maw? A la awm dawn a. Chu chu nia muhil a tih awmzia chu kan hrethiam em tikhan heti tisa muthil a sawi na a ni lo a nih chu. Pathian tan chuan mithi tawih vek tawh kha muhil kaih thuang lekin a awlsam a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian thil tih theih ropui zia sawi na a ni zawk e. Chuanin a ngel anga muhil anga sawi tum kha a fuh lo a ni. Tichuan, tah hian khawngaihna hun a intan ta, Kohhran kha Pentecost nia rawn piang a, Chanchin tha hril rawh u le a ti ta a nih chu tiraw? Heta ka sawi zawng zawng kha tunah chuan keimah ka rawn thleng tawh a, chuan keimah vang hian tlanna hna ka thawh zawh tawh avangin a duh a ring apiangin Thlarau Thianghlim an chang thei tawh a, a ring apiangin an chan theih tawh avangin Judai ramah ringawt hrilh kha duh tawk lo a ni. Samari khaw tina in kal anga Khawlkil thleng pawhin ka thu hretute in ning a ti. Tichuan Jentail te ti eng turin Krista kha rawn kal ta a nih chu. Heta a tir atang renga thil tum Khawvela hnam ten an la thaw veng tih kha Isua zarah a rawn thleng dik ta a nih chu. Hrethiam em ti khan. Chuan Lal Isua Krista zarah Thlarau Thianghlim pek kan lo ni ta a. Tunah chuan thuthlung lehah kha chuanin mi bik te chauhin an chang a, Lal te puithiam te, roreltu te leh tin chu ai hma lehah chuanin roreltu te ni ta chuan puithiam Lal leh zawlnei te chauhin an chang thin a nih chu. Mipui mimirin an chang ngai lo thuthlung luiinah khanin. Chuvangin kan vanneih zia hi chhiar ang u. Tunah chuan a ring apiangin Thlarau Thianghlim kan chang thei tawh a nih chu. Khawngaihna a ni tih hria ang che. Ka hlawhchhuah a ni lo, i hlawhchhuah pawh a ni lo. Lal Isua Kraws a a tlanna hna famkim avang a ni zawk e. Tichuan kum sanghnih chhung hi chanchin tha hrela vah hun Pathianin a min pek a nih chu. Mah chu Setana pawh hi lo tang ve khawp mai maw? Thuthlung hluia Pathian thil tum a, aw Setana role sawi leh lawk ang aw pawimawh ve tlat a. Kum sangli chhung hian Pathian thil tum ti thuanawp turin theih tawp a chhuah entir nan Estheri bu hi nga tia Bible ah pawm Pathian Elohim emaw Yahweh tih hi Lalpa tih hi vawi khat mah chuang bawk si lo a, Lalpa hming Pathian hming chuan miah lohna lehkhabu hi nga tia Bible ah pawm ve kan ti a nih chuanin Pathian thil tum seta neihna i thiah a tum dan leh Pathianin a kal khalh dan tarlanna bu a ni. Juda ho kha ngatinge Hamana khanin Mordecai kha hua anih chuan ngatinge Mordecai tih hlum mai kha duh tawk lo. Ngatinge a chipui zawng zawng te kha thah chi mih vek a tum. A chhan chu a phenah khan Satan a che tlat. In hre thiam em? A huatna kha mihring huatna satliah a ni lo. Ramhuai atanga chhuak huatna a ni tlat. Pathian thil tum ti chhuanawp turin Haman a khat che. Lalpa mit a khawih ta anih chu. Tah chiah chuan Estheri chu, chu chu Lal, Setanan a ti dawn a ni tih hriain Lalpan Estheri kha Lalnua a lo vuah derna chhan chu i hmu ta em tikhan Pathian chatuan remruat chu i hmu thiam em deuh deuh fia fia in tiraw. Haman-ah a che dawn a, Haman-a kal tlangin Setana a che dawn tih Lalpan a hriat avangin lalna leh thuneihna hmunah khan ama mi, amah ṭihtu thu awi em em Estheri kha Lalpan a dah tlat. Estheri chanchin i chhiar chuanin Mordecai thu kha hnial ngai lo, engkimah a awi tawp. Khatiang mi kha lawm Pathianin hmun pawimawh a dah tan a duh chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Mi rintlak loh, mi ler lo, a ti angem ti lo angem tih vela kha dah a rinawm loh tiraw. Chuvangin Pathianin Setana thil tum tichhuanawp turin a thil tum chu a lo hmu lawk vek a, chu chu ni a bul hi tawp atangin a tawp hi bul atangin a sawi thin. Setana hian thil tih theihna chu ni mahse engkim a hre lo hi a disadvantage chu ni chu. Hrethiam em? Kan Pathian erawh chuan engkim a hria. Engkim a hriat avangin a chet dan tum pawh hi hmu lawk vek a, a kal khalh vek. Vasti kha ngatinge khatianga lal khan uain a ruih kher, ngatinge koh chhuah tir kher, chuan Vasti kha mi in mahni zahawmna nei ve tawk kha ni ve a maw, lalnu kha ni ve ngat a nia, khang lai lal ram ropui tak chuan a chhuak duh bik lo a, lal a thin ur a, umm pai ila a ai awh tur zawng ila chuti khati, khang zawng zawng Pathian ram ruat vek a lo nih chu, hrethiam em tikhan. Chuan a tir atang tawp thlengin Estheri bu hi Pathian kut chak tak ina Keini misualten chhandamtu Messia kan neih theihna tur atana a rorelna chanchin a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin Juda ho kha hmang ta se lang chuan Pathianin Juda ho kal tlang khan Messia tir a tum sia, a thil tum kha fail a ni dawn asin. Mahse Pathian thu maw a fail ai chuan a hlawhchham ai chuan lei leh van hi boral vek se la awl zawk a ti ta reng a ni. Chuvangin engti zawng pawn thlir el Pathian thil tum thlen dik nan. Mahse Setana hian a lo van tang ve tiraw? Tang ve tak a ni. Tichuan, mahse langin a insang phet viau a, Lalpan a phet leh thin a maw? Wrestling tih hei tham lo lutukin an phet duai a, tu leh duai ang vel hi nih chu. Mahse a inhrosa ve nasa thei lutuk. Hetah Lal Isua thleng pawh khan a zirtir pakhata a luh khanin a ramhuai te tir lo a nia aw. Ramhuai chak chak tak te a nei ve tho mahse langin amah Setana kha lut. Juda Iskariot khaw chhungah khan chu chu Gospel a inziah kha. A chhan chu a hote kha ring zo lo. Hei hi chaw pawimawh lutuk a maw Messia chungchang a nih avangin hlawhchhamna chance awm tur a ni lo a ti a, a khaw chhungah a lut a, mahse Pathian thil tum ti dik lo tawk lekin a rawn che leh ta a nih kha. In hrethiam em? Umm. Chu chu a ni. Chuanin Pathian tirh chhan reng kha lawm ti hlawhtling tur ni. Huatna khat lutuk hi maw khua a hmu lo. In hre thiam em? Mi chapo lutuk chuan Pathian remruat an hmu thei lo ang chiah hian. Chuanin Thlarau Thianghlim hruai thei a, tlawm taka awm te chuan kan hmu fiah, engkim kan hre fiah thei tlat Lalpa zarah. Tichuan, thil a lo thleng zel a hetah hian, hetah pawh hianin Kohhran ho khan ti duh dah leh vak a tiraw, Setana khan huatna khat ta na na kha chu. Mahse ti duh dah nasa poh leh Kohhran a pung Lalpa chu fakin awm rawh se. Aw. Iranian Christian ho hian chu chuan man fuh khawp mai. Keini Dahlo ho hi enge kan an ve ang aw China ho rawn luh hunah hian. Tuna tan chuan phat rih mai la thiana kan ti mai angem? Chi loh aw fiamthu pawn. Chuvangin Iran-a Christian te chuan maw tih duh dan an tawk nasa lutuk. One of the most persecuted nations an ti. Mahse chutah chuan maw Iranian Christian ho ina an ringtupui khawvel hmun dang an chah chu eng nge an hria em? Tih duh dahna a tawp theih nan min dil sak su ti an ti. Tih duh dahna avang tak hian kohhran a pung an ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu lawng Kraws thu chu mahni humhalhna a ni lo, mahni ralna zawk a ni. Ral thei lo hi kan tam ve bawk sia tawh. Chuan helaiah hianin kan ral zel a, kan ral zel anga, chutah chuanin Lal Isua i rawn lal zel anga, Thlarau Thianghlim min kal tlang thei tur hian i awm zel ang u. Hemi hun chhung bak hi Lalpan min pe dawn lo tih hi hria ang u. Kum sanghnih ka tih avang khanin calendar ah lo chhut vak vak suh u, khati zawng kha a ni lo aw. Sawi leh thin hei hi maw Pathian chuan a hria chu chu ni mai. Lal Isua pawn a rawn kal ni leh darkar chu a hre bik hleinem. A pa zawt vak vak chuang em mi? Chuan chuan nang pawh chhui vak vak suh. Chuan kal rawh tih hunah chuan a rawn kal mai dawn chu chu ni mai. Eng lai pawhin inpeih reng in awm la ni mai. Chhinchhiahna erawh chu min hrilh. Chung chu thleng dik mek. Chung chu en la e hnai tawh e hnai tawh he hnai tawh kha kha ni mai. Chuvangin khawvel ṭawp tawh zia te engkim mai har mai lo indawhna chungchang kan sawi kha kha chu sermon dang a nia. Chuan helai helai ringawtah pawh hian thil tam tak a thleng dawn a kha kha kan sawi leh chuan hmun a awm lo hei kan rap mai dawn mi. Ti an ti ang rap mai ang aw. Pawimawh em em pawh ni lo heng hi chu eng nge aw. In hrethiam thuin ka ring. Aw helai helai thu hi umm helai hian enge thleng dawn in hria em hei hi thleng dawn ti hian rang deuh deuhin ka sawi tawh dawn mi thianghlim lawr aw hemi ring tawh lo te hi zuk awm a mawle buaithlak tak tak a ni awle chuan temple tih bawrhban. Mahni lawk khan temple a lung tur vel kha an zuk chher tan tih an hria em? Rabbi ho in mahni lawk mahni lawk May ni nga khan an rawn post. Chuvangin temple hi din an tum tawh khawp mai. Knesset an rorelna khawlah pawh an khel tan tawh. Kum sawm kal ta kha chuanin Knesset ah hianin Temple sak leh chungchang hi in la sawi ang tih min hrilh ta se lang chuanin kan nui ang an ti. Awi awm loh lutuk. A chhan chu indopui chhuah hlawm a nih chu. Hrethiam em? Aw, Temple Mount ah khuanin Israel in Temple a sa leh vei nih chuan an indo a ni mai Musulman te nen hian. An haw lutuk. An hmun serh ve tho a ni. Serh ve ve kha a ni ta. Chuan Musulman ho in an awp lai an sak a nia maw khu kung khu Al-Aqsa Mosque an tih a chung Rawn ka chak rawng ang kha in hria in hmun hrin tawh Jerusalem in hmuh chuan Temple tih bawrh ban chu sakawlh a rawn lang anga rawn ti bawrh bang ang. Helai takah hian maw zirtirna dik lo tuna chhuak mi tam tak dah offside tu tur chu hemi kum thum leh chanve tirah hianin sakawlh hmasa zawk hian ro rel dawn a. Obama aw chuvangin a mak lutuk Obama tih hi Lalpan sang hnih leh pariat khan min hrilh a. Chuan ka puang lawk ngam bik lo a nih chu, in hrethiam em? Zawlnei der nih te kha hlawm ve tho a. Maw? Chuan ka ka puang ka puang lawk ngam bik lo a nih chu. Mahse Lalpa chuan min hrilhfiah lutuk, thil kha min pe chho zat zat a, a chungchang te, thil tam tak a background te hrang hrang a nih chu maw? Chuanin Nephilim a nih hi ka ring a kei chu hepa hi. Maw? Mihring pangngai pawh a ni lo. Chuan chu chu lo ni ta, chhan chu kha khan master na rei tawh a nih chu sawi dawn chuan maw phenah hian thawnthu a thui lutuk a, Zarinah hian ka eng nge ka sawi fiah zo hman dawn si lo ka sawi lo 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 mai ang ti teng aw. Kum thum leh chan ve chhungin hei hian ro rel anga hemi chhung hian khawvelah kan la awm dawn. Mahse tuna zirtirna dik lo sap ho ina an theh lar em em a chu pre-tribulation rapture hi a ni. Sakawlh rorelna hmain min la daih dawn alawm, kini kan tuar dawn hlein em? Awi awm lo lutuk an inti an inthlamuan a nih chu. Mahse an kal tlang dawn si hi an phu dawn a nih chu. Ihi! Hemi hma hian min lawl dawn, in ti ni lawm, engati nge kan la awm khawvelah an la ti dawn. Mahse engati kan la awm tih leh chhawk tih kha rual dawn sia, in hrethiam em? Thenawmpa atangin an tan anga, an rawn man chat chat anga. He hunah hian maw himna kulhpui tuna Zoram thar kan tih te hi kan hrethiam lo a, kan do bur bur a. Lalpan hetiang himna kulhpui hi a siam loh chuan maw dam khawchhuah ngaihna awm dawn lo hre ro. Satellite zawng zawng a rawn control dawn. Tuna vaccine a kah lut te engati booster shot, this shot, that shot a ti. A chhan chu taksa khan a thahnem tawk lo ang tih an hlau. Kha khan chhui duh alawm. Engati thir a hip thei in hria em? Thir a nih vang a nih kha. Aw I magnet lo chuan thir a hip thei lo. A chiang tiraw science atangin mawl thei ang class nine science hi hriat chuan chu chu i hria ang. Chuvangin electromagnetic pulse a nei tih kha hre rawh. Electromagnetic pulse a nei nih chuanin chhui thei ni tih hi hre rawh. Hrethiam em? Ran mawl ang hian tunah hian heng hi khalh khawm ila chuan chhui theih turin satellite kan bun anga vana mite a hnuaiah maw antenna hrang hrang nen 5G phei chu a tawi a mahse leng a zing dawn a tin 4G aiin a let zaiin a chak zawk. An technology hman thleng pawhin a danglam dawn. 4G thleng hi chuanin radio frequency RF an hmang a, mahse 5G chinah chuanin millimeter wave an hmang tawh dawn a nih chu. Tin 5G ah space ka nei tawh lo hei hei hi ni ta se maw tower hi hei hi maw i tuna tuna an tower siam ho 1 to 3 4G ho hi chu a darh chuai in hrethiam in tum ram bik a nei lo a nih chu. 5G hi chu tumna lamah a signal hi an pe chat chat thei dawn. An weaponize thei dawn a nih chu i hrethiam em? Inchhungkaw bik kha intian a tuan a bei ta sela tower zawng zawng kha khalam hawi khanin a englo kha frequency kha an zu kap thei dawn a nih chu. Mahse in hmu dawn der si lo a nih chu maw. Chuan Celestial i Lalpan a hmuh tir zaninah chuan kan sawi tawh ange. Vawi leh khatah hian thil hi a rawn ri hum hum a ti. Kha inlarna tluka chhuahsan ka chak kha ka la nei ngai lo ti a nih chu. Thil hi Lalpan a hmuh bawn tir a ni he nu hi maw. I mak lutuk he hun hnuhnung atana Lalpan a buatsaih a ni. Naupan lai atang hian hetiang lampang Giants tih te khatiang lampang kha Dragons tih te ka at chilh tawp thin a ti a nih chu a chhan pawh ka hre lo a. Mahse Lalpan thil tum a lo nei a ti. Tah chiah chuanin vaccine la ho chin a kha chu hei nausen hetia pawm te pawh khan an nausen pawm lai te khan paih tawp an ti. Chuan an bula awm hnai hnai kha an seh. Beng te an seh thla a, hnar te an seh thlawn tawp a. A rapthlak dan chu pui tak a ni tawp mai a ni a ti. Chuan an mihrinna khan hlauh vek hei rage sap tawng an sawi in hriat hei thin urna na mai lo khaw hmu lo thin buluk kan tih ang hi chu ai chu pawh chuan a sawi fiah zo lo ramsa ang khan an che ti ramsa kawlh ang chiah khanin an inbei a vaccine la leh la pawh khan inbei tho a ti chuan a la lo ho ngaihna hre lo khatiang a awm ve lo danglam ve lo ho kha khang kha a then an insaseng hman a insaseng hman lo chu an thi nih chu. In hrethiam em? Chu chu Lalpan a takin US khawpui pakhatah a dah a, hei pangai vekin hei mobile an keng a, an leng a, an ti ti a, thenin eng nge coffee an in a, thenin Pepsi an in a, khati hei nunphung pangai anih chu. Vawi leh khatah thil a ri hum hum kha anmahnia thil an phum khan rawn activate thut ta anih chu. Chu chu Lalpan a hmuh tir a, Lalpa khawngaih takin min la chhuak rawh ka ti mawlh mawlh a ti, a rapthlak lutuk kha. Aw. Chung chu movie ah hian an chang thin tih in hriat. In hmu tawh tiraw khami movie kha. Kha biakin ah pa pakhat a luh a, khami wave an ti a, vawi leh khat a Pathian thusawi kha an in thah tak buai buai kha in hria em? Aw. Khatiang technology kha an nei daih tawh. An release dawn an duh hunah hian. Aw. Chu lo pawh chu a sawi tur tam lutuk Paul Maguire te hian hemi weapons ah pawh hian a changkang chi laser tih te hi chu a langsar lutuk. Laser ni si lo ngaw rawh aw. Energy beam weapons ang ho hi an nei nih chu. A chhan chu engmah hmuh thei lo maw? Mahse khatia an kah chuan mihring an that thei a, a frequency an tih tam a, an tih nep a zirin. An tih nep chuan intir nan lawng chunga chuang ho kha an kap chhin ta nih chu en chhin nan. An taksa zawng zawng kha kang vek angin an hria nih chu. Tui an zuang lut tawp. Mahse an kang miah lo. An thluak khan zuk stimulate a nih chu inhrethiam ang khami frequency khan. Chuvangin chutiang weapons chu an siam tawh a ni tih kha lo hre phawt ula. An release hunah chuan khang kha a thleng dawn a nih chu. Awle, Pathian ta te tan lo chuan maw? A ngaihnawm dawn lo tun hun hnuhnungah hian. Umm zombie kha chu a sawi rih lo mai ila. An sawi tawh tho tawh vawikhat chu. Umm mi tam tak chuan a thla a ho mai mai in ti ang mahse a thlen hunah chuan a ho an ti vak dawn lo maw hei hi. Kum thum leh chanve chhung hianin mi thianghlim te do leh a hneh phal a ni a ti tlat bung sawm pathumnaah khan. Chuan mi thianghlim te a do dawn a, a hneh dawn bawk a, thla 42 a che dawn a, he sakawlh hmasa zawk hi a duh tawkin a cheng a, mi thianghlim te do in a hneh dawn a nih chu. Lalpan a phal dawn tlat. Tin martar turin in peih rawh. Hetah hian thuhretu pahnih Lalpan a tir ve thung anga Juda ho hnenah chiah kum thum leh chanve chiah ni sangkhat zahnih sawmruk ang zawngin a sawi a. Chanchin than hril dawn thupuan bung 11. Chuan hei hi maw hei hi nih hi Gentile te famkimna chu hemi line hi. Sakawlina i temple a rawn tih bawrh ban tan tawh hi chuanin Gentile te hnenah chanchin tha hrilh theih pawh a ni tawh dawn lo. Engkim in satellite khang zawng zawng veiva pawh thiang tawh dawn lo. Hei tunah pawh nih hi tawh vaccine la lo chu thlawn phal lo tih te a ni chhan chho ta. Nakinah chuan a ni telh telh dawn a, ih restrictions an siam telh telh ang. Tunah pawh hian eng nge eng monkey pox a leng leh vak dawn tih kha. Mahse hei pawh hi weaponized tho a ni hrethiam em? Hetiang hian a darh chak ngai lo. Mithiamin mahni lawk khan an sawi a. An la ti dawn chauh heng hi chu heng covid kha chu kan sawi tak ang khan preliminary warm up chauh a ni. A tak hian la release dawn chauh a nih chu. Chuvain Pathian venhimna lo chuan kei leh nang hi a ngaihnawm dawn lo tih hi hria ang u. Chung nung bera bihrukna hmun a awm chu engkim ti thei hlimah chuan a awm reng tia kha a tul a tul hun kan kan thleng lut chan dawn a nih chu. Chuti zawng ka ngaihtuah chuan kan la inpeih loh zia te, Pathian thil tih theihna pawh rin har kan tih zia te ka ngaihtuah chang hi chuan Lalpa engtinge ni ang aw ka ti vawng vawng thin. I hrethiam em rilru hi hah ve thin a nih chu. Ngaihsak lo fe fe hi kan la tam ve bawk sia. Mahse kan inpeih lo vang khan Setana hi muang chuang si lo a. A plan hi chu kal mawp mawp a, engkim digital currency te maw blockchain technology hmangin tuna currency note zawng zawng hi tih chhiat vek a, chumi digital currency ah chuan min hruai loh hi an tum tawh. Khawvel ram engzah nge ka sawi sual mai thei. Mahni khan an sawi a, hemi digital currency rem ti ho hi an an reserve bank ho hianin an ti chhuak dawn an ti a, sawmriat bawr vel niin ka hria. Khawvel ram chanve bawr vel chu nih chu. Chuan digital currency hi an rem ti tawh chung ho chuan ha thil tam tak thil tam tak a awm. Chuan helaiah hianin sakawlh hmasa zawk hian ro a rel a, kum thum leh chanve ro a rel anga mi thianghlim te khawvelah kan la awm anga an lu an tan dawn nih chu lu tan a mar tarna thleng ang he hunah hian. Chumi chu thupuan bung 20 chang liah a inziak. Aw. Tichuan helaiah mi thianghlim lo ra thleng a ni leh darkar kan hre lo a, lai takah thleng a. Chuanin mi thianghlim lo tur Krista rawn kal hunah hianin lei a rap hrih dawn lo a nih chu. A thlan te chu kawlkil li ata a lawr khawm ang a, vantirhkoh ten an lo sawng bawl ang a. Krista hemi kum sangli leh kum sanghnih chhunga thi tawh zawng zawng a mi rinawm te taksa tawih tawh kha he hunah hian a kaihthawh sak dawn. Chu chu mi thianghlim lawr pawimawhna a nih chu. Thenkhat chuan leiah hianin aw awm reng mai ka duh, Zoram thara awm reng ka duh. Zoram thar kha Pathian final plan a ni lo. Aw, kha kha chu himna kulhpui chauh a ni tih hi hrethiam ang u. Kan hrethiam em aw? Aw, chatuan thlir, chatuan a hawlh tlang dawn lo Zoram thar hian. Tin, kum sang rorel tem lawkna a ni bawk. Tin, himna kulhpui a ni bawk. Kan hrethiam em? Tin, khawvel eng kan nih theihna tur a ni bawk. A multi purpose a nih chu Zoram thar hi. Aw, Pathian thu kan nunpui anga, chumi chuan chanchin tha kan hrial anga, chanchin tha hril thei turin sum kan nei bawk anga. Maw, hang zawng zawng khan i oil hi Lalpa hian tunah hian heng ho hi siah chhuah phal lohna chhan chu. Chuan i Zoram thar tih vela hi zirtirna pel he deuh ang a ngaih loh tur chanchin tha hrilh theih nan a ni hei hi. Pathian thu thlen dikna tur vek a nih chu heng hi. Kan hrethiam em tikhan chuan maksak deuh a kan ngaih thin avangin zirtirna dik lo. Tiang hian ti leh ringawt zel a nih chu. Awle, tichuan helaiah hianin mi thianghlim lawr a thleng a, mi thianghlim lawr zawhah chuanin Hetah hian maw inhriat tur chu pawimawh deuh mai chu fifty fifty nih chu a zat ve hi lawrin an awm ang a, a zat ve vel chu hnutchhian an awm dawn piang thar theuh theuh. Awmzia chu hemi sakawlh ina a suat bang ho zingah pawh hian a zat ve chiah nih chu. In hrethiam em? Chuvain chuvain ngun takin ngun takin ngaithla rawh. Hei hi khawngaihna hun a ni. Inpeih rawh hetah hian. Tu pawh hian ka thupek te hria a, zawm apiang chu mi fing, mi fing a ti em? Ngatinge panga te kha a tih, tih tur chu an hria an ti peih lo. An ti hman lo, chhuan lam an siam zel. Nia, quiet time nei hi chu tha khawp mai, ui mahse e, ka that chhe lutuk a. Hrethiam em? A pawizia hi maw hemi huna inṭan hunah hian an hre dawn chauh. Chi aiin a fing lo inpuahchah lawkna chang hria te hi an la awt dawn. Engtin nge kha thlamuanna kha i nei thei? Maw please min lo hrilh ve an ti a, mahse langin zualtute hnenah va zawt ve mai rawh an ti a. An lak chhung khan Lal Isua rawn kal hman dawn. In hrethiam em tikhan? Aw. A chhan chu he hun hi Kohhran pumpui, khawvel Kohhran pumpui tan hianin sakawlh hian ro a rel tan tawh em le tih a ngai dawn lo a nih chu. A chiang lutuk khi engkim hi tawp dawn chanchin tha hrilhna lamah chuan. Thil tih theihna nasa taka thuam thuhriltu pahnihte chauh lo chuan he hunah hian tuman chanchin tha hi public takin an hrilh theih dawn tawh lo hre ro a chu chu. Media kal tlang pawn an hrilh thei dawn lo. Internet zawng zawng hi a control vek ang. Tunah pawh hian censorship an tih tan nasat tawh em hi tiraw? Elon Musk-a hian chuti khati khati dawn a tia let's see maw? Rin bur tur pawh ni lo a, rin loh tur pawh ni chuang lo a, kan en ang chu, a rah a hriat mai ang chu. Mahse langin Twitter te, Facebook te, YouTube te heng zawng zawng hi chat enge platform lian tak tak an ni tiraw, global platform a ni ta. Heng ho hi an an censor vek tiraw. Pathian thutak sawi reng reng kha chu dah bo zel a ni. An channel an tih tawp sak loh pawn hmuh theih loh turin search ah te pawh hian hmuh theih loh a nih chu. Entir an Celestial-i YouTube channel pawh kha The Master's Voice tih kha maw? Khang kha a tirah chuan an zawng thin a, awlsam takin an hmu thin. Tunah chuan an hmu hlei thei tawh lo a ti. An type dik chat chat lo chuan an hmu thei tawh lo ka channel hi a ti rih chu. Chuan YouTube hianin thutak kan hriat hi hlau maw? Kha kha tin entir nan an an algorithm so algorithm awmzia chu maw AI ni mai artificial intelligence computer thluak nei nih chu a tawp a tawi zawngin ramhuai nih chu kha khanin i i enge a recommend duh lo anih chu khang ho kha chu. Hrethiam em? Entir nan hla i play ta gospel hla i play chuan a rawn lang tlep tuar zel hi tawh. Chuan entir nan tunah fashion lampang i en i en zeuh a nih chuan ei hei hi tui a nih hi tia a khawn khawm sak mai che a ni tawh. Aw. Mahse langin khami the master's voice tih vel khan zawng ta la i type dik chiah chiah lo phei chuanin a rawn lan tir duh miah lo ang. In hrethiam khatiang khan a channel chawpa an delete tawp loh te a nih pawn chuvangin ani pawh hi fimkhur a a chhan chu mi tam zawk i va va Reach out khan ngai bawk sia tawh hre lo hian la tam sia. Chuan ka fimkhur a ti hei vaccine pawh ti ngam lo nih chu the harm that causes harm te a ti a maw tiang khan thup deuh deuh hian a sawi ve a nih chu feel a ngai ve a. Ka unau teu tun hi khawngaihna hun a nia mahse kan nei tlem tawh hre ro aw hei hi hei hi nia kei chu maw i min pek nat ber hemi a intan hma a kohhran te min buatsaih hi Lalpa thil tum a ni. Thil pakhat ka sawi leh duh chu, harhna hnuhnung, harhna hnuhnung an tia, an nghak hlelh em, engtik ang nge thleng ang, engtik ang nge thleng ang. Harhna hnuhnung kha em suh. Chumi hma chuan inpuahchah rawh. Harhna hnuhnung kha chu maw a thu thlen dik nan a rawn thleng dawn a ni mai. Kha kha engkim inpeih nan i nghak a nih chuan ka unau a chi dawn loh. I hrethiam ka sawi awmzia chu. Tunah hian thutakah hian lut tan rawh, tunah hian harh rawh, tunah hian inbuatsaih rawh. A chhan chu maw, thlarau nun hi chuti maiin hma sawn chak thei lo. I hmanhmawh avang khan i zuang tawk tawk bik dawn lo a nih chu. Tiraw, i hmanhmawh avang khan i puitling zung zung thei bik lo a nih chu. I mihring lui kha vawi ka lehkhatah khan a thi vek thei bik lo a nih chu. Chuvangin Tun atang hian inthlah dah loin inbuatchah tan ang u. Ah, chumi hma te pawn a thih thei lawm, an ti leh thin a maw thenkhat chuan. Isua lo kal leh na e, kan thih hun hunin lo kal leh ni che ni mai lo, an ti ruh a, sam et a, aw hria la chu aw tikhan i tawng lo tur. Le, nangni chuan in hria tawh ngaihna tikhan share ve thin aw mi hi khatiang hnial khanna nei ho kha. A nih leh thi ta si lo la hei hi tawng ta si la inpeih em? I hrethiam em chu chu? I thih i ring, mahse i thi lo thei tlat, i thu lo. Mihring hnuk khi maw a duh hun hun a chat thei lo. Pathian fapa la Isua chauh lo kha chuan a thlarau an thlah thei lo. I hrethiam em? Ui ka ni nge ka thlarau ka thlah dawn ti ngawt te i thei bik lo miah lo ang. Maw na deuh teuh khanin i thlai thlah thei miah lo ang. I hnuk hi maw a chat mawh viau ania rinain thisam viau te lo hian. Chuvangin he hun hi i paltlang a nih chuanin paltlang turin inbuatsaih la, i lo thi palh a nih pawhin inpeih zawk ang, chu chu dik zawk. I hrethiam em? He hun paltlang tura Thlarau Thianghlim puahchah theih tura, i hrual theih tura inpe te chu hemi hman thi nih pawn an inpeih hle hle a ni mai. Tha hle hle a ni mai. Mahse an inpeih lo a he hun hi an luh si chuan a pawi lutuk dawn kha ni ringawt mai nih chu. Chi ai mang an leh ngaihna hriat lo leh phili kha an hna a ni mai. Aw. Khang ho kha nia Setana pawn a rawn man theih dawn chu. A chhan chu Krista lo kal lehna an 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 beisei lutuk hi hetah rawn kal rawn chhuak ru ten la ti dawn a nih chu. In hrethiam em? Chu chu nia Mathai bung 24 khan chutiang a lo kal ru hetah hian Lali Isua an tih chuan chhuak miah su tih kha. A chhan chu he he hun a maw tih duh dan an nasa lutuk tur hi Setana hianin an hreawmzia hria in an chit an ral chit zia hria in chung tactic chu a rawn hmang dawn a nih chu. He thei Lali Isua rawn kal, rawn chhuak rawh u an ti dawn a ni. An chhuak che khan lo bei dawn a nih chu. Chuan Lali Isua chuan chhuak reng reng su a ti. A chhan chu ka rawn kal hunah hianin maw ruk ru angin a ti awmzia chu a ni leh a dar kha kan hre lo. Chu chiah chu ruk ru tih awmzia chu a ni. Mahse rawn kal hunah hian tuman an hei dawn lo. A nak chhuntute ngei pawn an hmu dawn a ti. Mit tin rengin a hmu ang a ti thupuanah chuan. Kawl kil li ah, kawl chu chhak lamah phei a thlang lama lang ang hian mihring fapa lo kal lehna chu a ni ang a ti. Chuan film a an entir a, a an bo ta daih tih kha ni dawn lo a nih chu. Isua rawn kal hi kan hmu anga tawt a au anga, vantirhkoh a au anga tawt a an ham anga, chu chu kan hriat loh kan ring em mi? Awmzia chu maw mahse lawr loh zinga tel chuan a rapthlak ting dawn a nih chu. A ta te lawr anga chho hmiah dawn a nih chu. Khawvel a la rap dawn lo. Chuan vanah chuan kum thum leh chanve chhungin lawmman pekna rorelna kha rawn thleng ang a, Krista rorelna thut phah rorelna Korinthon hnih bunga chang sawm leh rawn bung sawm pali chang sawm a inziak kha. Tin Korinthon khatna bung thum chang sawm pakhat atanga sawm panga khata lawmman a sem dan tur leh lawmman chan tur te pawh an awm thu kha sawi. Chuan chumi hnuah chuan sakawlh hmun hung zawk rorelna hi a awm ang a, hei hi kum thum leh chanve tho kha a ni ta a. Chuan hemi hun chhung hian sakawlh hnu chung zawkin ro a rel anga chu chu Pope-a hi ni dawn nih chu tar tawh e intia thenkhatin maw mahse leng tunlai technology nen chuanin tlangval an la siam leh thei nih chu maw kha pawh kha thil har a ni lo nih chu an tan chuanin i chuan khang zawng zawng kha ni tang a tichuan helaiah hian he sakawlh hma hnuhnung zawk hian sakawlh hmasa zawk an puiin milim a siam anga chumi hunah chuan a lawm kut ding lama maw chala chhinchhiahna an tih luih dawn. Tuna Aadhaar sakawlh chhinchhiahna anga bel phet tum hi ka hrethiam thei thlawt lo. Bible ah hian khawi lai nge an sawi fiah loh. Kut ding lama maw chala a ti. Sakawlh hnuhnung zawk rorel hnuaiah a ti. Engati nge tunah hian in hlauh em em. A system, a infrastructure a ni chauh hei hi chu in hrethiam em? Nakinah chhinchhiahna kha chu a la ti lui dawn chauh. Chu chu mi thianghlim lawr zual a niang. Krista mi thianghlim lawr lawr tur rawn kal hun hi i hai dawn lo. Sakawlh rawn lan hun hi i hai dawn lo. In hrethiam em? Tin, tuna hlauhna thlarau min pe lo Lalpa hian Lalpa chu fakin awm rawh se. Fim takin rilru fel tak putna thlarau min pe a ni zawk. Chuan he hunah hian rilru fim takin awm ula, a pawi chin chu vaccine hi a pawi. Min chhui theihna, min thah theihna, min tihnat theihna hmanrua a ni. Mahse chu pawh chu Lalpan a chhiat thei tho. Amaherawh chu chhiat thei tih avanga lak luih tur tihna a ni chuang lo. Awle eng pawh ni se langin kum thum leh chanve chhuin sakawlh hnunhnung zawkin ro a rel anga, sakawlh hmasa zawk an puiin milim a siam anga, chumi chibai buk duh lo chu a milim kha nunna thaw pek a ni anga, ngaihtuah te milim kha che dawn ta nih chu. Amah chibai buk duh lo kha chu a that hmiah hmiah dawn a ni. Hemi hun chhung hian thil hrang hrang a thleng anga, khawvelah hian ringtu Hei, nula thianghlim a panga te pawh khan la awm dawn a nih chu. Mahse heng ho martar dan hi chu maw rapthlak lutuk tawh dawn a. Chuvangin kut ding lamah maw chala maw chhinchhiahna lak duh lo avanga thah te thlarau ti an thah dan pawh a sawi lo tiraw. Ah, rawng tak a ni dawn chu chu ni tawp mai hetah hi chuan. Chuan hemi pal tlang tur chuan chuan in hriat tur chu heta mi thianghlim a lawr rual hian a mi thianghlim inpeih sa te lawr rual rual hian khaptu thlarau thianghlim kha laksan in awm dawn a nih chu. Hetah hian a nia maw Nephilim kan tih te, ramhuai chi hrang hrang chimeras kan tih te, khang zawng zawng kha khawvelah hian release an awm tawh dawn nih chu. Chuan chhinchhiahna la ho kha chu transhuman an ni tawh dawn a nih chu, mihring dik tak pawh an ni dawn tawh lo. Chuvang nia thupuan bung 14 ah chuan kut ding lama maw chala chhinchhiahna la chu ngaihdam a ni lo vang a, Pathian thinurna no engmah chawhpawlh loh chu Lalpan a intir ang a ti. Chuan he chhinchhiahna lak aia chuan rawng taka martarna kha thlan a ngai dawn a nih chu. Chuvang tak chuan ni maw tubo leh dolung kar ding ang vel an nih chu. Mahse chatuan boralna a luh ai thlawt chuanin martarna kha chu la thlan awm zawk dawn a. Mahse thlang ngam hi engzang emaw mang ka ti. I hrethiam em? Hi tunah chuan hetia kan kalkhawm hi thlarau thianghlim uapna te awm a tiraw nuam kan ti a ni. Mahse he hunah hi chuanin mimala thlarau thianghlim awm bak kha awm tawh dawn lo a nih chu. Khawvela uapna kha lak kianin a ni ang a, chutah chuan duh tawkin Setana hi che tawh dawn a nih chu. Hun tlem te a nei a vangin tih hi he hun atang hian a intan dawn. In hrethiam em? Tuna thleng tawh ang te hian kan sawi leh ringawt zel a, a ni lo. Kha chang kha chu Pathian, Lal Isua Krista rawn kal anga Mikaela leh a hoten a hma an hruai anga, chuan van hmuna boruaka thuneihna Lal Setana leh a hote khan an hmu anga, Setana leh a hoten vantirhkoh te an bei lo aw. Isua rawn kal khan hmu anga bei an tum dawn a nih chu. Mahse, leiah paihthlak hian a awm ang. Awmzia chu van hnihna a duh tawk kha a chelek thin pawh kha, a leng thin pawh kha tih tawp sak a ni dawn a nih chu. Leiah paihthlak hian awm ang. Chutah tak chuanin hetah chunga rorelna lo thleng tur leih lawt a, khuarkhurum mawng nei lo an tih mai a, paihthlak a nih tur hun kha a hnai tawh tih hriain hetah hi chuan a mang ang sapatalin mihring hi a that buaih buaih tawh dawn a nih chu. Tin, he mi thianghlim lawrah hian i Juda mi lawr loh tur hian awm ve dawn a nih chu. Ring hman lo hetah hian maw? Khang ho kha tha tum dawn bawk a nih chu. Tin, Krista la ringtu hnutchhia awm mi thianghlim nula a panga te kha tha tum bawk ang. Chuvangin heng ho ah hianin martar ngam an awm a nih chuanin thupuan bung 20 chang li a inziak ang khan Krista nen kum sang chhungin ro an rel ang. Mahse langin rinawm loh kha chu meidil an tlang. Aw. Chuan a tawpah hian Lal Isua Krista ina vana a mite rorel sak hnuah hian a mi thianghlim tho leh taksa te nen chuanin lei hi leia Israel fate hetah tak hian Harmagedon indona a thleng dawn nih chu. Tah chuan Israel hi do rawn tumin Setana leh Paul te maw Nephilim te ho te milian giants kan tih ho zawng zawng khami army hybrid army nen khanin a rawn thawk chhuak ang a, mahse chung chu Lalpan a ti hlawm dawn a nih chu a ka atanga khan daih hriam tawn chhuakin an thisen chu sakawr hmui enge lakam thlengin a tling a ti. Chu chu lakam thleng a nih chuanin fit nga atanga fit ruk a nih chu. Mel sangkhat zanga biala fit nga vel thleng chena i thisen tling tur kha chu Lal Isua hianin a tihhlum dan tur hi rapthlak dawn khawp mai tih kha hrethiam ang che. A ti sawm dawn ang khawp mai tawh khatiang khawp a thisen chhuak tur kha chuanin chuanin grape sawrna khura dim miah lo an sawr ang hian a sawr dawn ti kher kher a nih chu. He hunah hi chuan maw Pathian thin urna rapthlak tak hi kan hmu dawn. An sa hi chungleng sava te ei turin a sawm dawn bawk. Goal kil lir ta. Chuan i Ezekiel a inziak ang khanin an ral thuam rawn ken ringawt pawh hi kum sarih vel an hal ang. I chuan thla sarih vel chhung hi a ni niaih nuaih bawlhhlawh kha an khawn khawm dawn bawk. Ezekiel a bung 30 pakuai lo chhiar dawn nia. Chuan chumi hnuah chuan kum sang rorel hi an tan ang. Hrethiam tawh em tikhan? Hrethiam tawh tiraw? Hetah Krista rawn kal leh dawn tih ringawt kha ni lo nih chu Mithianghlim lawr tur a rawn kal phawt ang a, chuan lei hetah hian a rap tawh ang hetah hi chuan. Hetah hi chuan Zakaria mung 14 chang li kha thleng dik tawh dawn nih chu. Lei a rawn rap ang a, Olive tlang a chhohna tlang ah ngei khan a rawn kir ang a, chhak atanga thlang zawngin a khi ang a, chuan chhim leh hmar lamah phel hnih ah khan phel phawk ang a, chuan ruam tlang leh tlang inkar a ruam awmah chuanin a mi thianghlim tho leh taksa te nen chuanin Jerusalem lam panin kum sangkhat chhung he leiah ngei hian ro rel tawh ang. Chutah chuan Psalm 37 naah chuan mifelte chuan lei hian ro chung ang tih te, Mathai bunga Lal Isua thusawi thuhnuai ro te chuan eng a thawl i lei hian la ro chung dawn si tih kha thleng ding dik dawn a nih chu. Kum sangkhat chhung Lal Isua nen hian khawvelah hian a ngial ang anin ro kan rel ang. Tute chungah eng ro kan rel dawn? Helaiah hian inhriat tur chu mihring dam chhuak tlem te chu an awm ang. Chu chu Israel tantute an ni dawn a nih chu. Harmagedon indona ah hianin Israel an do rawn vek dawn kan tih kha tiraw? Mahse langin ram thenkhat chuan an tan ve dawn a nih chu. Chungte chu ni Beram te kha. Beram leh kel rorelna hi heta thleng tur a ni. Hrethiam tawh em? Bema rorelna chu heta thleng tur hi a ni. Chu chu Krista rorelna thut phah rorelna lawmman pek chungchang a nih chu. Hremhmun a tla tur pakhat mah an awm lo. Mi thianghlim lawr te ho kha rorel sak dawn lawmman a pe dawn a nih chu. Mahse chang lo tawp tur an awm bawk dawn a. Chuan hetah hi chuanin Kel ram leh Beram lal ram te kha a then hrang dawn a nih chu. Israel tantute chu Lalpan a zuah ang a, kum sang rorelah mihring pa ngai angin a luh tir ang. Tho leh taksa ni lovin i hrethiam em? Chuan i kel lal ram amah dotute kha chu that vek ang. Chuan an thlarau pawh hremhmun a tlang. Chuan sakawlh leh heta zawl nei der he mite pahnih hi thupuan bung sawm pakua inziak angin a nung chungin a kan a thle lei kakina a dawlh ang khan A kan a ni lo, sorry. Dathana te leh Abirama te a dawl ang khanin he mite pahnih hi maw meidil ah Lalpan a nung chungin an taksa chawpin a paih dawn. A ti hlum dawn lo. A nung chungin meidil a paih dawn. Chuan rapthlak khawp mai ta ro. Chuan kum sangkhat chhungin Lal Isuan ro a rel anga he leiah hian chumi chungchang chu nia nichina mi rawn zawh kha maw Isai ziakah khan intihna reng reng a awm lo ang. Helai Genesis ah hian intihnat reng reng awm lo a kha siam daih tawh maw kan Pathian hian mihring bawhchhiatna avang khan sakeiin i i bawng no kha seh a tum tlat ta a nih hi. Chuan kum sang ruk chhung kha chuan a la seh tluang zel ang a, mahse kum sang khat a rawn vei tawh chuanin buh pawl bawngin a ei angin a ei ve tawh ang. Hetah hi chuan Sahring ei an awm tawh dawn lo anih chu. Ka lo sawn lawk. Khani kum sang rorel ah khan mithi te kaih thawn awm dawn chuan minung Israel tan te tantu te kum sang rorel lut tur te kha khatia mi lung nung nuhat nung danga lut te kha maw khami leh mithi thlarau kaih thaw te kha kan awm ho dawn tihna a ni. Aw kan awm ho dawn lo. Kan awm khawvel ah chuan kan awm anga kan awm ho dawn lo. Keini tho leh taksa tlansa te kha chu thaw lehna hmasa tel te chu an enga thaw leh ti ta reng a nih chu. Thaw lehna hmasa chu hetah hian mi thianghlim lawr ah thleng dawn. Thuthlung hlui atanga thuthlung thar tluana Lal Isua tana rinawm te chauh hi he hunah hian Lalpa'n an taksa thi tawh hi kaihthawh sak ang a, an thlarau vanrama awm tawh, thlarau chhandamna chang tawh te kha an taksa pawh chhandam sak dawn a, chhandamna famkim chan hun tur a ni hi hi chu kan hrethiam em? Thlarau rilru taksa chhandamna famkim chuan chumi nen chuan ro min rel sak dawn a nih chu. In hrethiam em tikhan? Chuan helaiah hian Isua nen tho leh taksa pu in kan rawn chhuk ang. Maw van sipai te nen a tih kha a sipai te kan ni lo. Chuan helaiah hian kan chhuk anga Harmagedon in dawn a mahna ti hlum anga chuan kan dai anga kum sangkhat chhung hian Isua nen ro kan rel dawn. Tho leh taksa pu ho kha rinawma te ho kha ko te Thlana te, thlana, ko te thlana te rinawma te ho kha Isua nen ro kan rel dawn a ni. Tah hian tute chungah nge ro, ro kan rel ang? Beram ram ho te chungah, Israel tantute ho chungah khan. Khang ho kha chuan mihring pangngai angin an la awm ang. Mihring pangngai an awm ang a, an la inthlah pung leng a, fate an la nei ang a. Mahse, hetah hian Setana hi khung fel a awm tawh dawn avangin thupuan bung 20 changkhat leh chang Changkhat atanga chang thum a sawi ang khan khung fel a nih dawn avangin tumah a thlem theih dawn lo vangin rorelna famkim hi kum sangkhat chhung kan nei dawn a nih chu. Eng sawrkhar maina rorelna famkim a neih theih loh kha Krista rorelna hnuaiah chuan a famkimin kum sangkhat chhung hian maw perfect governance kan nei dawn a nih chu. Sawrkhar duh thusam ai duh thusam a nih chu. Aw, chu chu nia tlang thianghlim a tih chu. Aw, ka tlang thianghlim ah chuan tih nat reng reng awm lo vang a, tin khawvel hi Pathian ropui zia hriatna in he hunah hian a khat tawh dawn a nih chu. In hrilhfiah ngai lovin. Maw? Chuan helai chu duhthusam leiah a thleng dawn a nih chu. Mahse chumi hnuah chuan Setana hi reilo te chhuah zalen a ni ang a, heta mihring inthlah pung ho a kha a rawn thlem leh dawn a nih chu. Tlansa te ni lovin. Tho leh taksa pu tawh mi thianghlim te ni lovin aw chiang rawh se. Khang ho kha chu Isua nen Jerusalem ah kan khawsa bik dawn a nih chu. Chuan kan khawpui thianghlim khawpui duh um chuan rawn hual leh tual tual dawn a nih chu Harmagedon in dohna ang chiah khan Setana bumna hnuaiah chuan an rawn hual tuau tuau kha Pathianin a rawn ti hlum leh dawn a nih chu. Chumi hnuah chuan Lalthut phah var rorelna a rawn thleng ang a, chu Lalthat phah var rorelna ah chuan vanram kaitu pakhat mah an awm lo va. Mahse heta kaina atanga Adama te atanga helai thlenga a duh loh zawnga awm zawng zawng te mihring te kha chu Lalthut phah var rorelna ah chuan Pa Pathianin rorel sak ve thung ang. Tichuan mitin an thil tih ang zelin meidil ah paih an ni dawn nih chu. I hrethiam em tih khan chumi hnuah chuan lei thar leh van thar a din ang a, lei thar leh van tharah chuan a tlansa te chauh tho leh taksa pu tawh amah nena rorel te bawk kha kan lut dawn. Chu chu lawm lal te chuan an ropuina an keng lut a tih kha. I hrethiam tawh em? Aw. Chuan an pu lut ang. Chuan hetah hian meidil pawh a awm ang a, chuan hemi chhung zawng hi chuan hremhmunah a duh lo zawng titute chu hnaihsakin a awm ang a, mahse hetah hi chuanin hremhmun chawpin meidil ah paih a ni tawh dawn nih chu. Chiang em? Aw chuan ka chian loh pakhat chu maw i sakawlh rorelna sakawlh rorelna khami khami lai khan humhimna kha Mizoram kha humhimna kha a tel dawn ta khata Mizoram leh humhimna kha tlan lut te kha sakawlh rorel sakawlh thuneihna khan i a va ti duh lah ve dawn lo tihna mi chuta te chu a mi mithianghlim lo tel tur te kha. Aw. Kan inpeih vek chuan Zoram thar a lut zawng zawng kha an inpeih vek a tihna kha 100% guarantee awm chuang lo. Mahse kan taksa chu him ve phawt ang helai chu. Kan thlarau a inpeih chuan thlarau rilru leh taksa famkim a duh dawn aw hetah hi chuan. Mi thianghlim lawr a tel tur hi chu maw duh tui bawn tawp tih hre ro. Chhiar rawh u, bawlhhlawh kai lo, zur lo a ti kher kher. Chuan Thesalonika thawnkhat bunga chang 23 ah chuan, Remna Pathian ngei chuan in pum in ti thianghlim che rawh se, chuti chuan in thlarau leh in rilru leh in taksa chu kan Lalpa Isua Krista lo kal hunah chuan a pum a humhim in sawisel bovin awm rawh se tih pum in a tih chuan taksa thianghlimna ringawt kha ni lo, i rilru thianghlim tel a ngai. Huatna nen i lut dawn lo, a lawr dawn lo che. Rem loh i neih chuan a lawr dawn lo che. Ngaihdam loh i neih chuan a lawr dawn lo che. Nihna takah chuan ngaihdam loh kha chu hremhmun a tla tur a nia. Chuan mi ngaihdam duh loh chuan Pathian pawhin ngaidam dawn lo che, ngaihdam dawn loh che chuanin i sual man kha i phur dawn a, hremhmun a paih dawn che a nih chu. Chuvangin tumah hi rem loh nei loh tur aw, hremhmun a tlakna a ni tih kha hriat tur. Lalpan thu kan za tan malsawm rawh se. Thian hmah kunin tawngtai ang. Kan lawm e. Lalpa kan lawm e lawmthu kan hrilh a che. Zanin chu kan program pangai min thiah sak a, Lalpa i duh dan angin min hruai a, lawmthu kan hrilh a che. Thlarau Thianghlim min zirtirtu lo ni ang che. Lalpa hei tea break kan nei dawn a, kan ṭin tawh dawn a, nangin min awmpui min kai hruai lai Thlarau Thianghlimin kan haw kawngah te pawh min hruai zel a, dam takin kan awmna hmun theuh min hruai thleng ang che. Lal Isua hming kan dil e.